Scene inṭanna chuan hmeichhe pakhat Meng chhungkaw fanu Mengyu chu rawn langin tuipui kamah chuan a lo ding a, phone ah chuan a doctor chuan Missus Meng, i surgery neih tur hi a len tham avangin i chungah eng pawh lo thleng se i chhungte pakhat tal hriat tir an ngai a ni tiin a lo hrilh a, Mengyu chuan Chhungte ka nei lo tiin a lo chhang. Doctor chuan, I profile ah khan pasal i neih thu kha ka lo hmu a, ani tal kha hriattir chi a ni lo em ni? Mit zai chu a risky a nia a ti leh a, Mengyu chuan, A lo kal thei lo ang tiin a chhang leh a. Kum hnih liam ta a thil thleng rawn langin Mengyu leh a pasal Fu King Shao chu an rawn lang a. Mengyu chuan, Ka mi zia vang hi a mi, i nupui tura min thlan, tiin a lo zawt. King Shao chuan, Eng i mi zia vangin maw, eng ei sawi awmzia? tiin a lo zawt let a. Mengyu chuan, I chanchin ka lo hriat danah chuan inneihna sawi rem chawp ang hi i ngaina lo an ti a, tiin a chhang. King Shao chuan, Chutiangah ka buai vak lo, ka tan chuan inneihna hi chu project pakhat ang chauh a ni, a ti. Mengyu chuan, A nih leh, engvangin nge min thlan a? tiin a zawt. King Shao chuan, Min duhna thinlung putu tur ka duh lo a, nangin i ngaihzawng hlui i lo theihnghilh thei lo bawk a, tiin a chhang leh. Mengyu chuan, Ka ngaihzawng hlui ka theihnghilh thei loh vang chuan maw min thlan? tiin a ngaihtuah a. King Shao chuan, Zawhna dang Miss Meng i la nei em? tiin a lo zawt. Mengyu chuan, Nei tawh lo, a lo ti. King Shao chuan, A nih chuan dan kan zawm tur thil pathum ka siam a, a ti a. Mengyu chuan, Han sawi la, a lo ti. King Shao chuan, Pakhatnaah chuan kan pahnih hian he inneihnaah hian kan rinawm hle tur a ni. Pahnihnaah chuan inneiten an ti ang tih ve vek a ni. Kan nu leh pa te kan inhmuhsak tur a ni bawk a ti chu Mengyu chuan sawi tur nei ang tak chuan a rawn awm a, King Shao chuan sawi chhunzawmin pathumna a pawimawh ber ni bawk, engtik ka mah induhtawnna a piang tur a ni lo a ti a, zawhna i nei em a ti zui. Mengyu chuan innei te ti ang i tih ah khan mut dun a tel em tiin a zawt a, King Shao chu a ngawi ta reng. Tun hun chu rawn lang lehin Mengyu chuan a doctor bulah chuan a pasal chu ram danga awm vanga lo kal thei dawn lo a nih thu chu a hrilh a, amah a a pal tlang mai tur thu chu a sawi. Phone a dah hnu chuan vawi khat chauh kan inhmuh hnuah kum hnih chhung kan inhmu lo nghal a nia, hriat pawh kan inhre tawh dawn a mi tiin a ngaihtuah a. Scene chu inthlakin King Shao leh a naute chu hmanhmawh takin damdawi inah chuan an vip hmu tur chuan an kal a, Mengyu pawh chuan a surgery chu lo zo tawhin an hmaah chuan mit tuam chungin tiang hawl chuan a rawn lang. King Shao chuan hriat hmel loh tak chuan a lo en reng a, Mengyu chuan a ke ah chuan hawlhin ngaihdam chu a dil zui. Tunge a nih a hmuh theih loh vang chuan a kalsawn ve leh mai bawk a. King Shao kal leh mai tum chu a nau pakhat chuan Mengyu a nih thu chu a lo sawi a. King Shao chu hawi letin Mengyu chu a zawng nghal a. Mengyu chu tuipui kamah bawk khan kal lehin intihthaw-ven chu a lo tum. King Shao khan rawn hmuhin a rawn kal hnai a. Mengyu chuan mi an lo kal tih hre mah se a hmuh theih loh miau vang chuan a hawi let a, a tiang lak chu a tum e. King Shao chu a lo din hnaih em vang chuan nekin a tlu ta tep a, King Shao chuan a lo vuan vat. Miss Mengyu a ti a, Mengyu chuan Tungei nih tiin a zawt. King Shao chuan a hming chu sawiin Mengyu chuan a vawnna chu a thlah vat a. Young master, i lo let leh tawh a ni maw? Vawiinah a mi i lo let a? tiin a zawt. King Shao chuan, Aw, khawi room ah ngei awm? a ti. Meng Yu chuan, Room number 28 na ah tiin a chhang a. A tiang chu lak a tum leh. King Shao chuan lo pawm ta zawkin a room awmna lam chu a pan pui a. Room an va thleng chu damlo dang te chu an lo zi nuai nuai. King Shao chuan Meng Yu chu khumah chuan thut tirin a assistant chu ward dang buatsaih sak turin a hrilh nghal a. An bula lo awm ve Peter leh Putar nupa te chu lo hawiin Putar zawk chuan Meng Yu pasal i ni maw? I nupui hi i ngaihtuah tak zet a nih chuan ngati nge? Amah tea inzai i hmachhawn tir a, hna ai chuan nupa te hi an pawimawh daih zawk tiin a nupui chu hmangaih hmel tak chuan a en. Mengyu chuan lo inthlahrung hle in Young master tiin a dap ruai a, ka pu kha a rilru that vang mai mai nih kha aw a lo ti. King Shao chuan engtin maw min koh kha tiin a lo zawt. Mengyu chuan engtia koh tur che in nge min duh tiin a ngaihtuah neuh neuh a. King Shao assistant kha rawn kal leh in Mengyu awmna tur an peih tawh thu chu a rawn hrilh a. King Shao chuan i ward awmna tur ka thlak tir a, wheelchair i duh nge ka pawm phei leh dawn che tiin a zawt. Mengyu chuan, Ke pawn ka kal thei reng asin tia a ngaihtuah chhung chuan King Shao chuan pawm lehin amah chauh a awmna tur ward ah chuan a hruai a, khumah chuan thut tirin a chhuahsan. Doctor chu Mengyu that leh that loh chu a zawt a, Doctor chuan na lian tham a nih loh thu leh ni thum hnuah chuan a mit tuamna pawh an phelh mai theih tur thu chu a sawi a. King Shao chuan, A nih leh, buaipuitu emaw enkawltu an awm miah lo em ni? tiin a zawt. Doctor chuan, Awm lo, amah chauhin a lo kal a, chhungte a neih loh thu a sawi alawm tiin a lo chhang. King Shao chuan Mengyu chu enin a khawngaih ta hle a, a hnuah chuan Mengyu phone chu rawn rihin a nu ni awm tak chuan a rawn call. Mengyu chuan a duh duh chu hmetin a la thei ve mai bawk a. Chu nu chuan King Shao a lo haw a mi tih a rawn zawtin Mengyu chu amah chauha a la awmah ngaiin a rawn hau nghal a, Nupa in ni tawh a, fa neih sak vat te kha tum rawh, Meng chhungkaw tan i hmalak theih dan awm chhun a nih chu a rawn ti. Mengyu chuan Duhtak, ka tho chhuak peih lo a nia, tui kha min lo lak lawk mai rawh a ti der kual ta ringawt a, a nu chuan Ngati nge Fuking Shao nen in awm tih i sawi lo a, a nih chuan i nu hian ka ti buai tawh rih lo ang che u tiin phone chu a dah a. Mengyu chu a thaw deuh huai. King Shao chuan a tawng kha lo hre pha vekin tui chu a hmai bulah chuan a rawn dah. Mengyu chu a lo phu nasa hle a. King Shao chuan, Kha, Tui in duh ni lawm ni? a lo ti. Mengyu chu zak ru tak chung chuan I lo hre vek a maw? tiin a ngaihtuah a. Engmah sawi lo chuan a nem sawn. King Shao chuan, Kha in rawh i tui a hal kha a lo ti leh. Mengyu pawh chuan a insak ta tawp a, a zak ru hle. Mister Fu, ha chawlh lawk ka duh a tiin tui chu a pe let a. King Shao chuan, Mister Fu maw, pawi lo, hei chu pawm rih mai ang tiin a ngaihtuah. Aw le ha chawl rawh tiin a sirah chuan a thu a, Mengyu pawh chu a muhil ta rih. A hnu lawkah chuan rawn harh lehin King Shao chu a kal tawh emaw chu a ti a. Tui in tam chu a buaithlak hle mai, bathroom ah ka kal ngei a ngai a nih hi tia ngaihtuahin a kalna tur dap phei chung chuan a tho a, King Shao chu a thutna ngaiah khan a lo la thu reng a. A hmui te chu va khawihin King Shao chuan engmah sawi loin a lo en reng a, Mengyu chu phu zawkin a kut chu a la sawn nghal a, I kal tawh emaw ka tia Mister Fu a ti. King Shao chuan khawiah nge kal i tum a, ka hruai ang che tiin a lo chhang. Mengyu chuan min hruaina chi a ni lo tia ngaihtuahin a ngai hleinem Mister Fu keimah pawn ka kal thei mai ang a ti tlat a. Keng Shao chu rawn tho in, Kan inneihna hi contract mai mai mah ni se, i pasal ka nia, enkawl che chu ka ti tur alawm a ti a. A assistant kha rawn lut in nurse rawn thlen tawh thu leh meeting an neih thu chu a rawn hrilh a. Mengyu chuan, Chu, kal tawh rawh, nurse chu ka inhruai tir mai ang a lo ti. Keng Shao pawh chuan rem ti ve maiin pawnah chuan an chhuak a. A assistant chuan, Miss Meng hi ni thum hnuah a chhuak tawh dawn sia, i hun hman dan ka lo siam rem duh angem? tiin a zawt. King Shao chuan Meng Yu chu va melh pahin, A in enkawl zuina tur kha fel takin lo tihsak la, i lo buaipui dawn nia, chuan Europe atanga ka thil hawn kha i lo pe bawk dawn nia, a ti a. Scene chu inthlakin Mengyu pawh chu a mit tuamna doctor chuan a lo phelh sak mek a, doctor chuan vawi leh khatah eng hmuh tir nghal tawp lo tura tiin sunglass hmang rih tur chuan a ti. Mengyu chuan aw le tia chhangin sunglass chu a vuah ta nghal a. King Shao assistant kha rawn lutin Miss Meng, Mister Fu a buai deuh avangin keimah min rawn tir a, chuan hei hi Mister Fu in a lo hawn che ania tiin King Shao thil leisak chu a rawn pe a. Mengyu chuan la in bracelet a lo ni, nui deuh var var in lawmthu hrilh sak tur chuan a ti a. Thil pek ka pe ve dawn emaw ni le tia ngaihtuah in assistant an engtia rei nge Mister Fu hi hetah awm dawn tiin a zawt. Assistant an chuan thla chan ve vel aniang tiin a lo chhang. Mengyu chuan a tha hle mai tia ngaihtuah in a khi leh deuh var var a. A hnuah chuan Mengyu leh a thiannu chu inhmuhin thil chu an ei dun a, a thiannu chuan, I nu leh pa te hi ka dem ngawt mai, an ngaihsak lo lutuk che hi, nangmahin inzai lian tham te an palh tlang tir che a nia. Thawnthu ah chuan an fa tak te an chan a tha zawk a ni ngai a, nangmah chuan a dang hlak, fa lak zawk chan saw a tha zawk a nia a ti. Mengyu chuan, Ka inzaih tur thu ka hrilh lo hrim hrim a, thawnthu ang lo takin a chan tha zawk ka ni lo a nih hi tiin a chhang. A thiannu chuan, Mahse, ani ai khan a thlang zawk che a, Mister Fu hian a ti leh. Mengyu chuan, Inneihna tak tak a ni lo alawm tiin a lo ngaihtuah. An chhak lawkah chuan King Shao kha lo awm ve rengin a lo en reng a, a thiannu lah chuan, Ani kha i la theihnghilh lo ami? a ti. Inchhir leh siin a va han tul lo tak chu a ti leh. Mengyu chuan engtin mah chuan a chhang lo a, King Shao rawn hawi thla chu han hmu mah se a hmu chiang thei lo chuan amah a ni tih chu a hre lo a, a thiannu chu ding thutin mipa pakhat rawn kal chu Mister Song tia lo auin an bula thu ve tur chuan a sawm. Mengyu chu ani hi Pet Hospital a kan senior ka sawi kha ania, ka va inchei tha lawk ange tiin zawi te chuan a hrilh a. Mengyu chu nui var varin kal tur chuan a ti. Mister Song chuan khang thil kha i lei vek ami tiin Mengyu chu a zawt a. Mengyu chuan, Aw, ka pasal ta tura ka lei ania, a duhzawng ka hriat loh vangin ka lei hnem deuh a nih hi, tiin a lo chhan. A thin chu a lo rim hle. A inseh ruh nasa hle a, a kalsawn ta daih. Ngei ang, i lei a nih phawt chuan a lo ti. Mengyu chu a nui deuh var var a, a hnuah chuan thil te chu ei zoin haw chu an tum. Mister Song chu motor nen a rawn kalin Mengyu thiannu chuan, Mengyu lo kal rawh, lo chuang ve rawh, a ti a. Mengyu chuan, A ngai lo ka kal thei alawm, kal rawh u, a lo ti. Mister Song chuan, Lo kal rawh ka thlak kual thei reng cheu alawm, khua tha bawk si lo a, keia kal chi i ni lo, a rawn ti. Mengyu chu a ngawi reng a, King Shao chuan car rawn khalh pheiin a rawn lang ve thut. Mengyu chuan mak ti tak chuan a lo en. King Shao chuan Mister Song chu a thik deuh ni awm tak chuan a en rum hle a. Mengyu chu King Shao kiangah zawk chuan chuangin King Shao chu a tawng eih lo a. Mengyu chuan nuam lo tiin a melh a melh a. Chanchin tharah chuan vur tlak vanga Mengyu awmna kawng chu a him loh thu te chu an rawn sawi a. Mengyu chuan, Ka awmna lai kha a ni sia, engtin nge niang aw a lo ti. Assistant an hnenah, I awmna tur thar zawng turin ka lo ti tawh a, i hnathawhna atanga hla lo te a niang, mahni awmna tan pawh a him tur a ni, a ti a. Mengnu chu ngawi rengin a thil pek chu a en a, King Shao chu a en leh thin. Mengnu in kawt chu thlengin King Shao chuan, Ka thlah lut ang che, tiin car atang chuan a nihliap nen chuan a chhuak hmasa a. Mengnu chu rawn chhuakin nihliap chuan a lo zawt nghal, coat te chu a hak tir a. Mengyu chu lawm hle in King Shao chu a lo en vang vang e. King Shao chuan, Tlan phei ang le tiin nihliap chu an vuan dun a, an tlan phei e. Mengyu chuan a lo en leh thin. Vur tlak lohna chinah chuan dingin Mengyu chuan lawmthu chu a hrilh a, Hei, i thil tur tiin a leisak chu a pe. King Shao chuan mak ti tak chuan, Ka ta tur maw hei hi a lo ti. Mengyu chuan, Aw, i thil min pek vanga lawmthu sawina a nih hi, tiin a lo chhang. King Shao chuan, Mi dang ta tur emaw a tih vang khan a lo thinrim hman kha a nia. Ka lawm e, chu a ti ve a. Mengyu chuan, Inchhungah lo lut ve phawt la, a ti. King Shao chuan mak tih hmel tak chuan a lo en a. Mengyu chuan, Ka ti awmzia chu vur hi a la tla nasa bawk sia, inchhungah lo awm rih la, a reh hunah i kal zawk anga, a ti. Kengshao chuan, A pawi hleinem tiin inchhungah chuan an inzui lut a, an lut. A hahchhiau riah chuan Kengshao chuan rang lutukin a thuk ruk nghal. Mengyu chuan, I duhzawng ka hre bawk si lo a, lemon tui ka lo lak tawp che, tiin a thlit nghal a. Kengshao chuan, Pawi lo tiin a lo laksak. Mengyu lah chuan a inthlahrun chu hlauhin a thli ta char char. Kengshao chuan in theih tawh thlawt loin a duh tawk thu chu a sawi a, Mengyu chu a nui tawp. Mengyu ui chu rawn kalin Mengyu chuan duat tak chuan a lo pawm a, Mister Fu hei hi ka ui mi mi a nih hi tiin a hmelhriat tir. Kengshao chuan Ngati nge ka thil pek che kha i bun lo a, i duh zawng a ni na nge? I duh loh chuan a dang pawh ka lei leh thei tho che a nia, a lo ti. Mengyu chuan, Chutiang lam pawh a ni lo, nitin bun atan chuan a to deuh mah mah a, tiin a lo chhang. Ka necktie lei sak che kha ka duh rawng ka la tawp a, i duh rawng ka hre si lo a, a ti ve. King Shao chuan, A pawi lo, ka duh vek alawm, a lo ti a. Mengyu chuan inthlahrung tak chuan zawi deuhin, Nakinah hun i neih chuan kan duhzawngte inhriatchian nan hun kan insiam ang a, a lo ti sap. Kingsha chuan lo en rengin, Ni e, a nih chuan naktuk zanah hun i neih chuan zanriah kan ei dun dawn nia, a ti. Mengyu chuan nui sang chungin, Aw le, tiin a lo chhang a. Kengshao chuan, A tlai deuh tawh sia ka kal tawh phawt mai ang, tiin a kalsan a. Mengyu chuan, Mister Fu, i coat tia a ko let pawh chuan a hre tawh lo. Mengyu chuan a va han kal chak em em tiin a lo ngaihtuah a. King Shao chu pawnah dingin a kawr a uihmul kai chu a la thlah a, a en deuh vang vang a. A in lam chu a pan a. Mengyu mu tur chuan King Shao coat chu a kawr khaina ah chuan dah ve in chumi en chung chuan a nui deuh var var a. A tuk zanah chuan King Shao leh Meng Yu te chu zanriah kil tur chuan restaurant ah chuan an kal a, King Shao chuan ama chanchin ziahna vel chu Meng Yu pe in, Nakinah i mit dam deuh hun a i lo chhiar dawn nia a ti. Meng Yu chuan mak ti deuh mah se, Aw le tiin a lo chhang ve mai bawk a. Waitress chuan menu rawn pe in King Shao chuan Meng Yu chu a ei duh zawng chu a zawt. Mengyu chuan thil thak leh lui lam sa a ei loh thu chuan a lo chhang a, King Shao chuan kei pawn thak chu ka ei lo alawm tiin a ngai kha min lo pe mai rawh a ti. A necktie chu a siam tha a, Mengyu chuan ka pek lo ti. Yeltsin chuan lo sawi chhunzawm ve leh in amah enkawl tute hian awmdan mawi an zirtir vak lo a, a lo ti leh hram a. King Shao chuan a wine in lai chu dawhkanah dah chawrhin Mengyu hian tha ka ei thei hleinem, nangni hi a chhungte in ni lawm ni? Engtin nge chutiang chu in hriat loh theih zawk? tiin Mengyu thlavang chu a hauh a. Mengyu chuan lawm hmel tak chuan lo melhin a thil tih sak tawh te chu a ngaihtuah chhuak a, Ka thlavang a hauh a nia tiin a ngaihtuah. A hnuah chuan Menghuan leh Yisen te chu veranda ah chuan awmin Menghuan chuan, Nu, khatia min tih kher kha a ngai lo asin, Mengyu hi ka thik ngawt mai, ka nu leh pa te fa tak a nih mai bakah Mi hausa tak pasal ah a nei bawk a, ani hi awm lo se chu unau pafu hi ka pasal tur asin te chu a ti a. Yisen chuan, Lunga suh, nang te chu kan hmangaih lutuk che alawm tiin a lo hnem. An sirah chuan Mengyu chu lo awm rengin ei loh hmel tak chuan kalsawn leh nghal chu a tum a. Yisen chuan hmuhin, Lo ding teh, nang hi engvanga awm dan mawi hre lo em em ngei ni a, nangmah la tute nupa khan eng nge an zirtir che, naute hi pai vat tum rawh, tichuan kan chhungkaw tan hmasawnna lian tak a ni ang, a ti a. Mengyu chuan, Ni e, kei chu ka hman tlak tak tak hleinem, mahse mahni unau nute pasal chu ka la beisei ngai miah lo, tiin Menghuan chu a en a. Menghuan tawng hma chuan Yesen chuan, Nang hi tinge tawngkam hi a mawi lo em em a? a ti leh. Mengyu chuan, Chutiang sawina hun ka nei lo, ka pasalin min nghak reng tiin a kalsawn ta daih a. Yesen te chuan ngei hmel tak chuan an en zui. Zan lamah chuan King Shao chu Mister Meng nena zu an in hnem deuh avang chuan a rui hle a. Mengyu nen chuan kuahin an in lam chu An pan. King Shao chuan, Ka duh ai ka in tam lutuk a, min hrethiam dawn nia aw, a ti. Meng Yu chuan, I thiam lo a ni hleinem tia an din lai tak chuan halpuah chu rawn halin mawi ti tak chuan Meng Yu chuan a en. King Shao chuan, Ka bulah lo cheng tawh mai rawh tiin a sawm a, Meng Yu chu a ngawi reng. Scene chu inthlakin Meng Yu chu King Shao inah chuan awm tawhin mikhual room ah Mimi nen chuan an awm a, a thiannu bawk kha call in King Shao nen an chen dun tawh tur thu te chu a va hrilh. A thiannu chuan a lo lawmpui em em a. A in a lian em tih te chu a zawt chiam. A hma a thil thlen dan kha lo lang leh in King Shao chuan chen dun ka duh chhan chu ka pi in kan cheng dun lo tih a tun hun rawn lang leh in a thiannu chuan a nih chuan zan inah in mu dun dawn em tiin a zawt. Mengyu chuan a teuh lo tih a chhang in King Shao chuan ka lo lut dawn a nia chu a rawn ti. A thiannu phur lutuk chu a lo au chiam a, Mengyu chuan lo lut rawh tiin a zam ru hle a. King Shao chu a bula thutthlengah chuan thuin inbia ang hmiang a ti a. Mengyu lah chuan lai deuh tlat tawhin engmaw aw sawi la chu a lo ti bah nuai. King Shao chuan kar leh lamah hian ka let leh dawn a, Mahse, ka awm rei tawh lo ang. Ka pi in hetah hna thawk a, hun hmang dun turin min duh si a, chuvang chuan heta tang ka hna chu ka thawk tawh zawk dawn a ni tiin a hrilh. Mengyu chu a lo bu nghauh nghauh a, A tha lawm chu a lo ti. Kengsha chuan, Kan inremna kha kan theihnghilh tur a ni lo, nupa ang taka awmin kan chhungte kan inzahtawn sak tur a ni bawk a, A ti a, Mengyu chu a ngaihtuahna chu thunun thei tawh loin, Nupa pangai ang i tih chu a nih leh kan mu dun dawn a mi? tiin a zawt ta hlawl. A hma a zawh hun lai kha rawn langin King Shao chuan nupa nunna that chuan an inneih rei thin thu chu a lo hrilh a. A tel ngei chu a ngai ang, i mamawh a nih chuan ka thawhpui thei reng che tiin a lo chhang hi a lo ni. Tun hun rawn lang lehin King Shao chuan, Hetah i duh chuan i mu ri thei ang, nge mut dun chu i duh a mi? tiin a zawt leh a. Mengyu lai tawh bawk chuan, Aih, hetah Mimi nen hian kan mu ang, a pawi lo tiraw? tiin a chhang. King Shao chuan, A hranga i mu tur chu i va lawm ve? tiin a ngaihtuah leh reuh si a. A nih chuan kei pawh ka va mu ange, tikhan lo chawl hahdam rawh tiin a chhuak a, Mengyu chuan zak ru tak chung chuan a en tawp. King Shao pawn a chhuak chiah chu ka tan nupui tha tak a nih dawn hi, min duh lo a, kei pawn ka duh bik bawk lo a tiin a ngaihtuah, a mutna lam tur chu a pan ve nghal a. A tuk lam chu niin King Shao chuan in lamah hna chu a thawk pah a, Mengyu erawh hna kal loin Mimi nen chuan nilengin an infiam thung. Zan chu niin Mengyu thil ei nui te chu King Shao chuan nuiin a lo en leh deuh vang vang thin a. A hnuah chuan Mengyu chuan Nihawi par chu leiin An awmpuinu hnenah chuan tar mawi turin a ti a, chu nu chuan, Young Master lei a muk ka tia, nangma lei maw lo ni a ti dan ngaihtuah chhuakin pawnah King Shao chuan lo nghakin Meng Yu chu Nihawi par nen chuan a lo chhuak a, a pangpar ngainat ber a nih thu te chu a hrilh. King Shao chuan a in lamah chuan a thlah a. Pangpar kha a motor ah a theihnghilh thu chu a rawn hrilh. Mengyu chuan, I ta tur a nih kha, tiin pangpar chu a lo lei sak a lo ni. Tun hun rawn lang lehin chu nu chuan a rawn hawn khan pot dum nen hian a inhmeh lo a tia, a var a lei phah alawm tiin a hrilh a, Mengyu chu a khi deuh var var. King Shao insiam zo chu chhuakin Mid-Autumn Festival a nih vang chuan King Shao pi leh pu te hmu turin an kal a, Fu chhungkaw in chu thlengin King Shao pu Mister Fu chuan chess chu a lo khelhpui. An sir lawkah chuan Meng Yu leh King Shao pi Missis Fu te chu thuin an lo titi ve thung a. Missis Fu chuan, In cheng dun tawh maw? A ti hreawm che em? tiin King Shao chu a hau nghal tawp. Hei leh chen in innei tawh a, amah a chen tir reng reng, a lo ti. King Shao chu rawn hawiin, Engtin mah chuan a chhang lo. Mister Fu lah chuan phakar lo chhuahin a chak ta hlauh a. Meng Yu chuan, Ka pi, chutin hreawm Ka ti lo a nia, chuan hei eitur ka lo ken che a tiin chhang chu pek ka tum a. Hmeichhe pakhat rawn lutin a ni hi King Shao cousin Kyo Fei a ni. Ka pi tiin Missis Fu bulah chuan a rawn thu a, Khatiang khawi laia mi nge tih pawh hriat loh, ei suh, ka ta hi ei zawk rawh chu a rawn ti. Missis Fu in hau a tum lai tak chuan King Shao chuan chhang chu a rawn la a, Keiman ka ei duh alawm tiin a rawn ei. A awm dan a mawi loh thu chu sawiin a hau bawk a, Mengyu chuan a thla vang a hau leh vang chuan a lo lawm hle a, Kyo Fei chuan lungawi lo hmel tak chuan a lo en thung a. A hnuah chuan King Shao chuan bathroom ah a kut chu a lo sil a, Mengyu rawn lutin a tana a din leh vang chuan lawmthu a rawn hrilh a, King Shao chuan nupa kan nia khang te chu ka tih tur alawm, lawmthu sawi kher a ngai lo tiin ka la tum chu Mengyu awmah chuan a nek palh a, Mengyu chuan Min nekna a lawm chu a lo ti nghal. King Shao inthiam lo tih ngaihna hre si lo chuan a sana chu phelhin, Hei vang a nih kha, i duh duh danin i ti thei ang chu a ti ta ringawt a. Mengyu chuan, A lian lutuk alawm heng te chu ka tan, engtin vak nge ti se min tih? a ti. King Shao chuan a lo en reng ringawt a. Mengyu chuan bah deuh nuai chuan, A lian ka tih chu sana hi, a ti. I khatiang lai kha ka sawh lo tiin a kap chu a melh a, I hresual a nih kha chu a ti ta ringawt. King Shao chuan, Engmaw ka hriatsual chu a lo ti. Mengyu chuan, A lian ka tih chu i sana hi a nia, hmeichhe tan chuan heng chu a bun theih loh tih ka sawina a nia, ni lo lamah i ngaih ka hlau a, a ti leh. King Shao chuan, Ka hrethiam reng alawm, nangmah khan i ngai dik lo zawk a nih kha, chu a lo ti ve. Meng Yu chu tawng buai nuai tawhin, Chutiang lam pawh a ni lo tiin zak tak chung chuan a kal ta daih a. King Shao chuan a nuih vur vur. Zanah chuan King Shao chhungte dang dang rawn kal khawmin an inkawm hlim hlawm a, Meng Yu pawh chuan midangte chu lo be vein a phone rawn rik avang chuan pawn lamah chuan a chhuak a. Amah lo enkawltu leh lattu a nu leh pa te an lo ni. Mengyu chuan lahin a nu chuan, Khawimaw ka fanu chu ka lo be teh ang tiin a pasal phone chu a chhuhsak nghal a. Mengyu chu, Ka fanu, ka chhang rawn thawn che kha i lo hmu em? tiin a rawn zawt a. Mengyu chuan, Aw hmu e, a tui khawp mai tiin a lo chhang. Tunah chuan ka pasal bulah ka cheng ve tawh a, nakinah kan awmna hmun ka hrilh dawn che u a nia a ti. A nu chuan, I pasal a lo let tawh a maw? tiin a chap. Ka dam loh vang kha ni lo se chu ka kal tir hauh lo ang che chu a ti. A pasal chuan, Ngati nge khatiang te i sawi ni? Keini te zawngin engmah kan tihsak thei hleinem, a nun a nuam zawk dawn asin a lo ti. A nu chuan, Nun nuam a, tu nu leh pa te in nge an la hmuh ngai miah loh pasal neih tir ngai a, A pasal la in an innei atang ram dangah a awmsan bawk a tiin a chap a, Mengyu mittui pawh chu a lo luang zawih zawih. A nu chuan, I pasal chuan a duat che em? I nu leh pa te tak pawh chu i chungah an tha em? tiin a zawt leh a. Mengyu chuan, Nu, ka hlim lutuk alawm, ka pasal pawn min duat lutuk a tih lai chuan King Shao chu rawn chhuak ve in Mengyu chuan mittui tla chung chuan a lo en reng a. King Shao chuan a mittui chu a hruk sak. Mengyu chuan, Ka nu leh pa te hi i inhmelhriat tir thei angem? tiin a zawt a. King Shao pawh chuan chibai chu a buk a. A hming sawiin Mengyu pasal a nih thu chuan a inhmelhriat tir. Mengyu chu lawm ve hle in a lo khi ver ver a. King Shao chuan a mittui tla chu a hruk sak leh. Mengyu chuan, Mister Fu, ka lawm lutuk a nia, a ti. King Shao chuan, Mengyu, nupa kan nia, khang chu a tel vek alawm, thil ho te te a lawmthu min hrilh a ngai lo a nia, chuan nakinah thil min tihsak turin ka duh ve che a, a ti. Mengyu chuan, Eng thil maw? tiin a lo zawt vat. King Shao chuan, Ka pi in room khatah mu turin min duh a, zan hnih chhung chu i tuar thei mai angem? tiin a zawt. Mengyu chuan, Thil ni lo lo ngaihtuah leh tawhin a lai leh ringawt. A tin a pi chuan naute nei vat tura a duh thu chu khumah chuan a lo ziak. An pahnih chuan nuam ti lo deuh chuan an inmelh ruk ruk ringawt a. Muin Mengyu-la chuan puan chu a lamah a pawt char char. King Shao chuan puan chu chang tha ve loin, Mengyu, hetah lo awm hnai rawh, a ti. Mengyu chuan Aw, tiin a tawlh hnai hrut hrut a, King Shao va sik leh tak si vang chuan rang lutukin a hlat leh vat. King Shao chuan, I mu thei lo ami? tiin a zawt. Mengyu chu a lo bu nghat nghat a. King Shao chuan, A nih chuan titi ang hmiang tiin a thu. Mengyu pawh chu rawn thu ve nghalin, Eng chungchang nge kan sawi dawn? a ti. King Shao chuan, I pa inthawh dun a duhna kha ka pawmsak ang ka lo ti deuh a, eng nge i ngaihdan tiin a zawt. Mengyu chuan, I tana hlawkna tur a awm loh chuan i thawhpui kher a ngai hleinem, chu mai bakah an thil re re chu engmah update lo a nia tiin a chhang a. King Shao chuan, A nih leh President ni ta la engtin nge hmai laksak ang tiin a zawt. Meng Yu chuan, Min interview a tum a ni maw? tia lo ngaihtuahin a tum dan te chu a sawi a. A hnuah chuan, Chutiang chuan ti ta ila a tha angem? Ka pa sem tiin a zawt. King Shao chuan a kawr tla chu hak that tirin an in en ta reng a. I pass lo a ni, sum enkawl dan tur i sawi kha, kha ai khan him deuh se a zia ang tiin zawhna dang zawh leh chu a tum a. Mengyu chu lo hamin, Ni dangah min zawt thei tawh angem, mut ka duh tawh a, a ti. King Shao chuan, Aw le tia lo chhangin Mengyu chu a mu nghal. King Shao mut ve leh ve loh chu a en zeuh zeuh a, King Shao pawh chu mu ve nghalin Mengyu chu ngaihngam tak chuan a muhil zui ta bawk. A tuk lamah chuan thawh chu haiin Mengyu chuan Missis Fu bulah chuan ngaihdam chu a lo dil a, King Shao pawh chu mut kham lo tih hriat tak chuan rawn thu chhuak ve in Missis Fu chuan I thiam lo a ni hleinem, hei a ni thiam loh hi alawm, insum theihna nei lo lutuk tiin a nui put put a. Mengyu leh King Shao chu tih ngaihna hriat loh hmel tak chuan an in en. A hma zana an mut lai chuan King Shao chuan ngaihtuah chhuakin Mengyu chuan Mimi emaw tiin a kuah bet a, a biangah te chuan a lo chuk chiam hi a lo ni. Mister Fu ve thung chuan King Shao hi damdawi tha tak an leisak a ngai a ni, zan khatna mai maiah pawh tiang hian a chau a nia tiin a lo hrilh a. Missus Fu chuan Ni thil an hresual a nih ngei dawn kha tiin a nui. King Shao chuan Hresual awm pawh an ni alawm, Nupa kan nia, kan tih ngei an ring chu a awm lutuk tiin a lo chhang. Mengyu chu a ngawi reng a, Hetia ang zawnga mamawhna i nei anih chuan ka thawhpui thei reng che alawm chu a lo ti ve. King Shao chuan, Anih chuan zan inah ti ang a lo ti. Mengyu chuan, Maw tiin mak chu a lo ti lutuk. Zan chu lo niin Mengyu chuan a thiannu chu biahin thil thlen dan te chu a lo hrilh ve a. A thiannu chuan a bu ang thlap a kal i duh lo thu sawi la, a duh dan takin che rawh se chu a lo ti. Mengyu chuan laptop ah chuan a che dan tur te chu a lo en vel. King Shao rawn lut thutin rang lutuk chuan a khup nghal a. A zam ruk em vang chuan a lo ding e. King Shao chuan, Tinge, nawm lohna i nei em ni? tiin a zawt. Meng Yu chuan, Nei lo e, ih, a bu ang kher a chet a ngai lo a nia, i duh dan danin i che thei ang chu a lo ti. King Shao chuan, Chutiang zawk chuan maw i duh a, hmeichhia hian chet nat loh in duh thin a maw ka tia, mahse ka hrethiam e tiin Meng Yu chu a kawngah vuanin khumah chuan a chhut tir a, fawpin zan hun chu an hmang dun zui ta bawk. A tu zingah chuan Mengyu chu engmah ha loin puan sinin khumah chuan a thu a, zahna thil thlen dan leh an infawh lai te chu ngaihtuah chhuakin a lai hle a. King Shao chu rawn lutin, I awm te nuam lo em? Ka thiam lo viau em? Ka vawi khatna nia, nakinah chuan kha ai khan a zia tawh ang a rawn ti. Mengyu lah chuan a hnu lawka a mutthilh tur chu lo sawiin, I tih chhunzawm ami? a lo ti. Ui, ngati nge chungte ka sawi tia ngaihtuahin tul lo chu a ti leh lutuk. King Shao chuan a ngaihna chu a hriat loh hmel hle a, London-a meeting ka neih dawn avangin chawhnu hian ka kal dawn a, ka lo let leh vat ang tiin a hrilh. Mengyu chuan, Awle, tluang deuhin i kal dawn nia tiin King Shao chu a lo buk ngauh a. A hnuah chuan Mengyu chu inhnuaiah chhukin Missis Fu chuan a fel a tih thu leh hmeltha a tih thu te chu a lo hrilh mawlh mawlh a. Mengyu chuan lawmthu chu sawiin Missis Fu chuan King Shao kha a flight a nang hman lo ange, a lo va chhuk har ve a lo ti. Mengyu chuan Ka han ko ange tiin a chho nghal. Kawngkhar chu kikin a chhan mai loh vang chuan lutin King Shao chu khumah chuan nuam lo tih hriat tak chuan a lo mu a. Mengyu chuan a chal chu va deh sakin I khuasik a nih hi damdawi inah ka lang a ti. King Shao chuan a lo duh lo. Meng Yu chuan, Chiu i hlau a mi a? a tih chuan chiu hlau nih chu duh loin damdawi in lam chu an pan a. Damdawi inah chuan King Shao chu damdawi lo khai sakin Meng Yu chuan hnai takah en chung chuan a khai ngai zat te chu a sawi a. King Shao-a naute'n rawn call in meeting chu engtia tih nge a duh chu an rawn zawt. King Shao chuan sawn hla mai tur a tiin phone chu a dah leh nghal a. Meng Yu chuan I chauh lutuk lo nan duh leh muhil lawk la a lo ti. King Shao chuan Aw le, ka chau lutuk tiin a mit a chhin rual chuan a muhil deuh nghal ta mai a. Meng Yu chuan an damdawi khai chu a kal tha lo ang tih hlauhin a kut chu a vawn kan sak deuh a. King Xiao muthlu tur chu a biangah chuan a lo dawm sak vat a, chutiang chuan a damdawi khai chhung zawng chu a dawm. A hnuah chuan King Xiao chu rawn harhin Meng Yu chuan I lo ngaihtuah palh ange tiin a insiam tha nghal vat a. King Xiao lah chuan Engmaw ka ngaihsual a, min duh emaw ka tih i hlau ami? Kei pawn ka duh che emaw te, nizan khan tiin an awm dan chu sawiin a fiam a, Mengyu chu zak deuhin, Chutiang lam pawh ni lo, a zo tawh dawn sia, nurse ka va au ange tiin a tho ta daih a. King Shao chu a khi vur vur, an bula awm te chuan, I nupui khan a hmangaih khawp mai che, i mut lai zawng khan kut kham pawh sawi loin i biangah dawm sak char char che in a awm a, innei hlim in ni ngei anga In duhawm hle mai tiin an nui. Nurse chu rawn kalin Xiao chu a rawn phawi sak a, Meng Yu pawh chu a rawn let ve nghal. An sira hmeichhe naupang chu enin, Enteh, saw naute duhawm zia saw, a ti. Eng Xiao chuan, Pasal ka nihna angin lawmthu te pawh ka hrilh ve ngai lawm tia ngaihtuahin a kutah chuan a vuan a. Nakinah fa duhawm tak chu kan la nei ve dawn nia chu a ti ta mai. Mengyu chuan mak ti tak chuan a lo en. Sin chu inthlakin in lamah chuan an haw tawh a, Mengyu chuan motor khalh dan te chu a lo zir. A la thiam lo em vang chuan a thaw deuh halh a, King Shao chu a bulah rawn thu in, Lungngai lutuk mah ta che, i la thiam mai dawn alawm chu a rawn ti. Mengyu chuan, Ni le Mister Fu, I zirtirin i thiam lo ve viau em? tiin a lo zawt a, King Shao chuan amah ang em em a nih loh thu chuan a lo chhang. Meng Yu chu a thaw leh huai a, King Shao chuan Lungai mah ta che, chawlh ka la neih chhung hian keiman ka zirtir dawn che nia chu a ti. Meng Yu chuan I tan hun khawhralna mai mai a ni lo maw, ka la thiam lo ropui sia a ti. King Shao chuan, I pasal ka nia, ka tih tur alawm, hun khaw ralna a ni lo, tiin a lo chhang a. A ni lo pawn driver ka rawih sak thei reng che alawm, a ti leh. Meng Yu chuan, Ai, ka duh lo, car chu ka nei alawm, chu mai bakah hna ran ve mai thawk ka ni sia, chuti anga car man to taka inthlah a inhruai leh chu ka duh lo, ka nun dan simple tak khan nun chhunzawm reng ka duh, a ti a. King Shao pawh chu a lo bu nghut nghut. Mimi chu lo kalin Mengyu chuan a lo pawm thuai a, A nu hi i lo ngai em? tiin a chuk. King Shao chuan lo en rengin, Nang a nui ni chuan kei eng nge ka nih ve? tiin a lo zawt a. Mengyu lah chuan, A pai ni mai alawm tiin a lo chhang. A thil sawi chu zak leh deuh siin an pahnih chuan an in en ta reng a. Mengyu phone chu rawn ri thut in hmeichhe pakhat chuan a car phal lohna a a dah vanga thuneitute hnena ngaihven tur chuan rawn tiin a dah leh nghal a. King Shao chuan eng nge a tiin a lo zawt. Mengyu chuan ka car kha dahna tur ka nei loh vangin min man sak a nih chu a ti. King Shao chuan a plate number te zawtin thuneitute chu a biak sak nghal a. A car an lo man sakna hmunah chuan va kalin a thawkte ho chuan ngaihdam chu an lo dil nghal a, Mengyu lah chuan tih vak ngaihna chu a hre lo. Pakhat chuan, Min ngaidam hram rawh u, hei hi Missis Fu car a ni tih kan hre lo a ni, a ti. King Shao chuan, Khawnge car chu? tiin a zawt. Mengyu chuan scooter pink chu kawkin, Saw saw a ti. King Shao chuan, Maw? Saw saw maw tiin mak chu a ti bawk si a, a nui a za bawk si chu a insum. Mengyu chuan, Aw, saw saw, a pink saw tiin a nui a. A thawk te lah chuan an style mak tak mai chu tiin rin tlak an nih zia chu sawiin Mengyu nuih chu zahin a nui ta char char. A inthlahrun ve deuh vang chuan insumin min hrethiam rawh u chu a ti. A thawkte ho lah chuan an tih chhunzawm zel. Kingshau pawh chu insum thei ta loin an pahnih chuan an nui a. Zanah chuan Mengyu chuan a thiannu chu chanchin hrilh ve lehin a thiannu chu a lo phur leh viau tawh. Mahse, ani ang mi thil ti thei lutuk chu i hrawn reng thei ang maw? tiin a zawt a. Mengyu chuan, Ka hre lo le, mahse kan inneih tiamna ah khan thil pawimawh tak mai bawh pelh thiang miah lo a awm a, chu chu induhtawnna engtikah mah kan nei tur a ni lo tih a nia, a ti. A thiannu chuan, Ani chuan inneihna tel zawng zawng chu ti vek ula, inhriatthiam tum bawk ula, a bik takin mut dun kha chu a rawn ti. Mengyu chuan, Chutiang rawn sawi suh, ka dah dawn tiin a dah ta daih. King Shao chu va biahin King Shao chu room ah chuan rawn luh a tum a, Mengyu chuan a lo kal leh daih si. Message thawnin a tukah in check up tir ngei tur chuan a ti a, King Shao pawh chuan engmah sawi buai lo chuan ama room lam chu a pan. A tuk lamah chuan Mengyu pawn hna chan ve leh tawhin a thawhpui pa pakhat chuan Mengyu hnai lo thawk leh thei tawh a ni maw? A lawm nan thil ei khawm ang u tiin a rawn sawm a. Mengyu chuan, Ka hman lo ang, ka pasalin motor khalh min zirtir dawn a a lo ti. A bula hmeichhe thu chuan, Pasal i nei maw? Mahse zungbun i va bun si lo ve, a lo ti. Mengyu chuan a kut chu enin engtin mah chuan a chhang lo. An manager rawn kalin meeting neih a ngaih thu chu a rawn hrilh hlawm a, meeting an nei zawh chuan Mengyu chuan zungbun a bun loh chu ngaihtuah lo thei loin King Shao chu va biahin a biak duh thu chu a va hrilh a, a in check up em tih te chu a zawt. King Shao chuan kan inbe dawn nia tiin a kut an lo khawihsakna te chu a rawn hmu ve a. Zanah chuan Mengyu chuan Meng chhungkaw inah kalin amah latu a nu enkawl nana an pawisa hman tawhna ho chu an lo hmu a, Mengyu chuan hei hi eng nge awmzia a ti. Juyi Sen chuan nangmah latu i nu enkawl nana kan sum sen tawh zat a nih kha a lo ti deuh hmuk. Mister Meng chuan Mengyu, Kingshao hnenah kan thawh ho theih nan min lo sawipui ta che a ti. Mengyu chuan Engtiang vaka ti turin nge min duh a? a ti. Juyi Sen chuan, Kha nu vang khan kan sum kan hmang nasa tawh a, heng te chu i ti ve tur alawm, kan tan kan chhungkaw Young Master Fu chu i be ve ngei tur a ni chu a lo ti leh a. Mengyu chuan, Eng pawh sawi ila, kan company te chu a rei tawh a, a tana hlawkna engmah a awm dawn lo chu a ti ve tlat a. Zuyi Sen chu dingin thinrim tak chuan, Helai hi i in a nih hi, keini hi i nu leh pa tak kan ni a, keimah hian ka hring chhuak che asin, chung lek pawh chu min tihsak thei lo a maw tiin a hau. Mister Meng chuan inbengdai tura rawn tiin a chhut tir a, Mengyu, i nu hi hrethiam rawh, i bo khan kan mang ang em em a, Kan zawng vak bawk che a, kan hmu leh che hi kan lawm lutuk, tunah chuan kan tan i tih ve a ngai alawm, company pawh hi i ta tur vek a nia, i tan a tih anga in ngai la, hei han en ta che, kan hmangaihzia che hi tiin a tet lai thlalak a awrh reng thin thu sawiin a thi chu a hmu a, Mengyu chu dingin ka nu tana pawisa in hman zat chu min lo hrilh ula. Ka pe let vek dawn cheu nia tiin thi chu a melh zeuh ringawt a, a chhuahsan. La kal mai loin kawngkhar bulah chuan a ding a, Zoe Sen chuan, Kan fanu tak ni ve si, tangkai lo lutuk mai, huan huan ang tala fel hi ni ve tur a nia a ti. Company pek te kha i sawi ve ringawt a, ani ai chuan huan huanin a phu daih zawk a ti a, Mister Meng chuan, Kan fanu tak chu Meng Yu hi a lawm chu a lo ti a. Juliusen chuan, Tunah ngaihtuah hmel tak khan awm kual lo mai rawh. A awmna kan hriat tawh hnu pawha tanpuina thawn lo kan tih pawn i pawm em kha a ti leh. Mister Meng chuan chhan ngaihna hre tawh loin a thu ta tawp ringawt a. Mengyu chuan an thusawi zawng zawng chu a lo hriat ve vek vang chuan a rilru chu a na hle a. A mittui chu tlain nui lui chung chuan a kalsawn. A hnuah chuan Kengshao nen chuan motor khalh inzirtirin an zawh hnu chuan Mengyu chuan lawmthu chu a hrilh a. A thawk deuh halh halh vang chuan Kengshao chuan enin eng thil nge maw dik lo le tiin a ngaihtuah a. Mengyu lah chu a thaw leh halh thin. Kengshao chuan starlight chu awnin. Mengyu, seat hnung saw han en teh a ti. Mengyu pawh chu mittui parawl kuang chung chuan a nui a. King Shao chuan, He car hi i ngaina em? tiin a zawt a. Mengyu chuan, A mawi khawp mai, Starlight khi a rawn chhawm ziah a mi? tiin a zawt let. King Shao chuan, Ai, mahni deuh lawk khan ka dah a tia chhangin Mengyu chu a lo thaw leh halh thin a, a kut a vuan chung chuan Mengyu, eng pawh hmachhawn la, i thei em em ang chu a ti. Mengyu pawh chu mittui parawl kuang chung chuan Mister Fu ka lawm e chu a ti. Sin chu inthlakin a hnuk lamah chuan King Shao chu damdawi inah chuan jeep chuan an lo khai leh a. Amah a jeep dah sawn a tum chuan a nat zel vangin a lo buai lutuk. Mengyu chu rawn lang thutin a rawn ken sak a, King Shao chuan mak ti bawk si lawm bawk si chuan Naih thawk a maw ka tia chu a lo ti ania tiin King Shao pawh chuan a lo pawm ve leh mai bawk a. Bathroom ah chuan an inzui phei. Jeep an khai zawh hnu chuan King Shao chu pawnah dingin assistant an chu a lo nghak a. Assistant an lah chuan traffic vanga hun a la dual dawn nia a lo ti. King Shao lah chuan khatah khan pahnih a chuan thei a maw tiin awi loh hmel tak chuan a lo en. Mengyu chuan thei teh reng mai lo kal rawh tiin King Shao pawh chuan ring lo tak chung chuan a kal ve leh mai a. Helmet te chu khum tirin an inphur haw. A scooter tet em vang chuan King Shao chuan a ke chu a khai char char a. Kawngah te chuan a sawh leh dawt thin. A hnuah chuan in chu thlengin Mengyu chuan Mimi chu a lawm chhunzawm nghal a, King Shao ve thung chu sil ur chung chuan rawn lutin muangchang chuan thutthlengah chuan a thu. Mengyu chuan, Ngati nge, nai nei ami? tiin a lo zawt a. King Shao chuan a inthlahrun a hlauh vang chuan engtin mah a awm loh thu chuan a chhang. A phone chu rawn riin a thiante an lo ni. Mengyu hmuh ve tawh an chak thu leh a zin leh hma a inhmuh khawm chu an rawt a, Mengyu hruai ngei tur chuan an rawn ti bawk. Kinsha chuan, Aw le, ka lo tum dawn nia, tia chhangin phone chu a dah a. Mengyu chu naktukah hun i nei angem tiin a zawt nghal. Mengyu chuan a hman a rin thu chuan a lo chhang a. A tuni chu a signal zeuh a, an lai ve em em ringawt. Keisha chuan phone call chu hman sanin card chu an lo khel a, Mengyu chu rin ai a lo thiam zek. Duanli leh Jingjao te chuan an lo chawi teuh tawh a, a hnuah chuan Mengyu chu a chak ta nge nge. Jingjao leh Duanli te chuan i chak a nih kha unaunu an lo ti. Mengyu chu a nui deuh var var. Keisha pawh chu rawn let leh tawhin Duanli te chuan unaunu hi a thiam tak zet a ni, min ei kawt vek alawm an lo ti. Mengyu chuan Keisha chu signal in kun hnai tur chuan a lo ti vat a. Proch te a tel a nia, pek let leh mai a chi lo maw a ti. Keisha chuan Chutiang a ngai hleinem, an ni tan zawng khang te chu intih theihna mai mai a ni. Nakinah lawm thusawi nan thil ka lo pe dawn nia, tun atan chuan Missis Fu i nih angin lawm takin la phawt mai rawh, a ti. Mengyu pawh chu a khih deuh var var. Hmeichhe pakhat chu an room bel chuan rawn kalin an awm dan chu a ei loh hmel hle a. Mengyu pawna a va chhuak chu lo nghakin, Nang hi Mengyu i ni em? tiin a lo zawt. Mengyu chuan, Aw ni e, tu ngei ni a? tiin a zawt let a. Chu nu chuan, King Shao nupui hual hlui ka nia, neih pawh kan inneih tep asin. A fel vang leh mia ker vang sawn i lo tlu tak tak vel ange aw. A tan engmah i ni lo ania, a ti. Mengyu chuan sawi tur pawh ka hre lo, a lo ti a. Chu nu chuan, I lo hmangaih tak tak vel a mi? tiin nui chung chuan a zawt let. Mengyu chu a ngawi ta reng a. Zanah chuan Mengyu leh King Shao te chu haw loin hotel ah chuan an riak. Zan hun chu an hmang dun a. Zan laiah chuan Mengyu chu rawn harhin King Shao nupui hual hlui a chhan dan te chu a lo lang leh a. Engtikah mah ka hmangaih ka rem ti ngai lo ang tiin a lo chhang hi a lo ni. Lehlam chu hawiin a muthilh chhunzawm a. A tukah chuan Mengyu Mulai chu Kenshao phone hmang ri chuan ti harhin assistant an chu meeting pawimawh a neih dawn vanga London lama a kal thuai a ngaih thu leh ticket lo book thuai tur chuan a ti a. Mengyu chu zah hmel tak chuan a rawn tho e. King Shao chuan a lo en reng a. A zan lama an chet dan vang chuan Mengyu ke chu na in a tlu tep. King Shao chuan a rawn vuan vat a, I tha em? tiin a zawt. Mengyu chuan. Englo, nizan vang kha a nia tiin inthlahrun hmel tak chuan zan dangah chuan i ti rei lo deuh thei tawh ang em tiin a zawt. King Shao chuan Mengyu ka ṭan zawk chauh asin kha chu tian ti tiang khatia angah chuan min hrethiam la duhdan bik emaw nuam tih dan i neih chuan kan ti vek thung anga a ti. Mengyu chuan Ai, chutiang ka nei lo tiin a nui. King Shao chuan, A nih leh i ke chu a na viau em? Damdawi inah kan kal dawn a mi? tiin a zawt leh. Mengyu chuan, Ai, chutiang a ngai lo, a reh leh mai ang tiin zak deuh tak chuan a lo chhang a. In lamah chuan haw in King Shao chu zin tur chuan a lo insiam fel vek tawh a, Mimi rawn kal chu pawm in i nu han au ang aw tiin inchung lamah chuan an chho a. Meng Yu chu Yi Shen nen lo inbia in Yi Shen chuan thla leh khi Huan Huan birthday a nia, in lo kal ve ngei dawn nia a ti. Mengyu chu a ngawi reng a, Yisen chuan sawmna a ni lo, Meng chhungkaw mi i ni ang a i tih tur a nih chu. Chuan Young Master Fu chu kan thil sawi kha i lo sawipui leh em? a ti. Mengyu chuan, Chutiang em em a thil ti thei ka ni lo, chu mai bakah Huan Huan kha i chhuang viau a ni lawm ni? Kei nei loin a ni khan nei se in duh ang a i chet thei zawk i ring a ni lawm ni? a ti. Yisen chuan, Nang nu mai mai hi tiin a rawn an khum leh hrep. King Shao khan an tawng zawng zawng chu lo hre ve vekin room ah chuan a rawn lut a, phone chu laksakin, Missis Meng, keimah Fu King Shao, engtikah mah in duh ang kha chuan ka thawhpui theih lo ang che u. Chu mai bakah Meng Yu hi lo nei ta lo pawh ni ila Meng Huan kha chu ka nupui a ni ngai chuang lo ang. Chuvang chuan khatia thil thleng lo tur tawp sawi kha duh tawk rawh a ti. Yi Sen chuan nuih tlawn chung chuan chutiang zawng a nih loh tur chu sawiin a lo pha nasa mai a, King Shao chuan phone chu a dah hmak. Meng Yu chuan lawm hmel tak chuan lo enin lawmthu chu a hrilh a, King Shao chuan ka kalbo chhunga thil thleng a awm chuan min lo hrilh vat ang che a ti. Mengyu chuan, Awle, ka pi leh pu te pawh kar tin ka lo va tlawh dawn nia, a ti a. King Shao chu a bu nghut. A hnuah chuan Mengyu leh Mimi chuan King Shao kal tur chu thlahin Mengyu chuan Mimi chu a bai tir a. King Shao ve thung chuan Mengyu lu ah chuan chulin Mengyu chu a phu deuh zawk. Engmah chu sawi chuang loin nui suk chuan a en a. A kalsan Mengyu chuan a en zui deuh vawng vawng. King Shao pawh chuan London chu thleng tawhin a hnathawh tur ang ang te chu a thawk nghal a, Mengyu pawh chutiang bawkin a hnaah te kalin Mimi nen chuan an awm deuh chawt bawk. Thla chanve dawn lai an awm hran hnuah chuan King Shao chuan assistant an rawn lut chu Mengyu in a lo biak leh biak loh chu a zawt a, Assistant an chuan, Ai, Miss Meng chu a nun dan pangai rengin a nung niin ka hria, tiin a lo chhang. King Shao chuan an inbiakna hnu te chu enin a lawm vak lo tih a hmelah chuan a lang. Scene chu inthlakin Huan Huan birthday ni chu a ni a, party buatsaihin mi pawh an sawm hnem hle. Mister Meng chuan mi zawng zawng hriat lai chuan Huan Huan chu a piancham lawmpui nan a share a pek tur thu chu a sawi a, Huan Huan chu lawm hle in Yi Shen pawh chuan a lo lawmpui hle. Midangte chuan kut chu an lo beng deuh dar dar a, Meng Yu pawh chu an bulah ni lo a hrang chuan dingin kut chu a lo beng ve. Midangte chuan Saw saw an fa lak zawk a a ni sia, mahse an fanu tak ai pawn an inhnaih hmel daih zawk a nih saw an lo ti a, Mengyu chu a nui ringawt. Mipa pakhat chu ral tur te pawh hual ruk ka lo nei tawh bawk a, lu chhungkaw fapa kha a nia, khawnge awm tiin a zawng kual. Mengyu nen an lo inbia tih an va hmuh chuan an lung chu a awi lo nghal hle a, Yisen chuan an nau pakhat chu Mengyu ko tur chuan a ti nghal. Va koin Mengyu chu a rawn kal ve mai bawk a, Yisen chuan eng thil ngei hak hi Meng chhungkaw mualphona a ni thei asin a lo ti nghal ringawt. Mengyu chuan Eng nge sawi awmzia, ka thawh chhuah ngei a ka lei ania, ka duh khawp asin, man to tak ni lo mahse, a ti. Huan huan chuan, Mengyu, hak tur i nei loh te chuan min hrilh mai tur a nia, ka ngalawm, mahse nangmah hmusit zawngin ka sawi miah lo a nia aw a lo ti kual vel. Yisen chuan, Ni chiah, a hrim hrim a, pasal nei tawh i nih kha, lut chhungkaw fapa nen khan engvanga lo inbe kual vel nge in nih a? Zak thei lo lutuk mai, nangmah enkawl tunu che khan engmah a zirtir lo tawp che a nih hi, a ti fawk fawk a. Mengyu pawh chu insum thei tawh bik lovin, Ni e, nu pakhat chauh ka nei tlat a tin ni, Chu chu nang hi i ni lo, a ti ta mai a. Yisen chu thinrim leh siin Mengyu hmaiah chuan a beng ta sawk, huan huan chu lo khi sukin, Nu insum rawh a lo ti vel a. Mite chuan, Ui, ngati nge tiin an lo phun mur mur. Mengyu chu rilru na hle mah se, chah chu a tum bik hauh lo a. Yisen chuan, Hetiang i mize tha lo siam that ka tum lo, Keimah thiam loh pawh a ni tel e, a ti. Mengyu chu ngawi rengin Mister Mengla chuan engmah chu a sawi ngam si lo. King Shao chu rawn langin hna chu a lo thawk mawlh mawlh a. Jing Zhao khan voice message a lo thawn a, Mengyu awmna leh Yisanin a ben thu te chu a lo hrilh. Mengyu rawn lang ve lehin pawnah chuan a lo ding a, King Shao chuan a lo call, Mister Fu eng nge ni ta, thil thleng awm em ni? a ti. King Shao chu a lawm vak lo tih hriat tak chuan, Nangmah khan thil min hrilh duh i nei em? tiin a zawt. Mengyu hmai chu la sen vekin a dawm a, E, kan piano te kha ka thlak a chhiat vangin chuan Madam kha a fapa dam loh vangin chawlh ka pe bawk a tiin a chhang. King Shao chuan a dang a lo ti leh. Mengyu chuan, Ka pi kha a hri tlang a, mahse lunga suh, damdawi inah ka kalpui vek tawh a, a tha lutuk tiin a chhang leh. King Shao chuan, Chu lo chu a ti leh a. Mengyu chuan, Eng chu nge ni ang le, sawi hmaih ka nei a maw ni le tiin a ngaihtuah a, phone chu dah hlain a thaw deuh halh. Mister Fu, khatah chuan zan a ni ngei ang tiraw? Hna te kha thawk rem lutuk lo la, ka dah hmasa phawt ange tiin a dah daih a. Eng chu nge maw i hriat le tiin a ngaihtuah neuh neuh. Huan huan rawn kalin, Khali ka nau, hei hi tiin kawr a hak hlui reh thei lo kai chu rawn kengin, Hei hi nikum ka piancham chauh khan ka ha a, ha rawh a rawn ti. Mengyu chuan, Ka duh lo, nei zawk rawh tiin a lo chhang hmuk a. Huan huan chuan a hmaah chuan theihin a kalsawn leh nghal. Huan huan chu inchhungah va lut lehin nu kawr chu ka pe a, mahse a ha duh lo chu a va ti vel. Yisen chuan tikhan a awm awm khan awm tir rawh u a lo ti a, King Shao rawn la nghal tur chuan a ti. Zan chu niin Yisen chuan khawnge Mengyu kha a ti a, Huan huan chuan inchungah a la awm thu chuan a lo chhang. Yisen chuan Nia, tikhan awm zawk rawh se, Young Master Fu awm ve phei se chu min ti mual phau der dawn a nih kha, Meng chhungkua min ngainep vek dawn asin, a ti a. King Shao chu rawn thleng hlulin a rawn lut, Huan Huan chuan a awm dan chu a lo thlak nghal a. Nu, enteh, unaupa Fu saw ka piancham min lawmpui turin a lo kal ve nih saw, a lo ti. Yisen pawh chu a lo khi nghal vur vur a. Mister Meng chuan, King Shao i lo kal thei a ni maw? tiin a lo tawn leh nghal tawh hle. Yisen chuan, Kan menu ve hi engmah pawh min hrilh lo, sawi ve tur a nia chu a lo ti a. Huan Huan chuan King Shao chu din hnaihin, Unaupa, ka piancham lawm turin i lo haw vang vang a mi? tiin a lo zawt a. King Shao lah chuan, Khawnge menu chu? a lo ti. Mister Meng chuan, Englo in chungah awm kha kan auh tir ange a ti a, King Shao chuan a ngai lo ang keimah ka kal mai ang tiin inchung lam chu a pan a. Huan Huan chuan a va lungawi loh hmel ve, Mengyu in thil tih sual a nei leh tawh aniang a lo tih zawm zat, Yi Sen lah chuan ka rin dan vel a ni hetiang a thlen hi a lo ti a. Mengyu chu rawn langin a thiannu nen khan an lo inbia a, a thiannu chuan, Tinge, i nu in a ben thu che chu King Shao i hrilh mai loh tiin a zawt. Mengyu chuan, Hrilh pawh ni ila enge sawtna, London atang keimah vangin a lo let vang vang chu ka ring lo a ni, contract hmanga innei mai mai kan ni sia. Awle, tunah chuan dah rih phawt ang, kan inbe leh dawn nia tiin inhnuai lama chhuk ve chu a tum a. Kawngkhar a hawng chiah chu King Shao a lo ding reng tawh. Mak tiin a tawlh hnung hrut a. King Shao chuan kal hnaihin, Mengyu, min hrilh duh i nei em? tiin a zawt leh. Mengyu chu a ngawi reng a. A kutah chuan vuanin, Keiman, Ka chhan sak ang che tiin inhnuai lam chu a pan a, Mister Meng te chuan an lo en thap. King Shao chuan Missis Meng, ka nupui i beng tih ka lo hria a, chhan tha tak i neih ka beisei a lo ti. Yi Sen chuan Eng nge ni vak chuang ang, nu in a fanu a thunun chu thil sual a ni hleinem tiin nui chung chuan a lo chhang a. King Shao chuan thinrim tak chuan, Engvang che in maw ka nupui chu i lo ben? tiin a zawt leh. Midangte pawh chu an lo hawi ta thap a. Mister Meng chuan Mister Fu a sawi tawh ang khan a fanu nia a thunun nan a lo beng ve palh a nih kha, a lo insum zo lo ve bawk nen tiin nui chung bawk chuan a lo chhang a. King Shao chuan, Benna tur khawp ka nupui hian a tisual ka ring lo, tunah ngaihdam dil rawh chu a ti. Yi Sen chuan, Maw? tiin mak chu a lo ti lutuk. Meng Yu chuan, King Shao a tana a din leh vang chuan a lawm hle a, a lo en char char thung. Yi Sen chuan, Meng Yu, mi zawng zawng hmuhah hian i nu hian ngaihdam ka dil che chu i duh a mi? a ti leh kher a. King Shao chuan, Duh tawk rawh. Khatiang anga tih kha hun ka pe ang che u, ni thum chhunga mi zawng zawng hriata ka nupui ngaihdam i rawn dil lo anih chuan in tan a pawi viau ang a ti. An pathum chuan mi zawng zawng hriatah maw tiin Mister Meng chuan mahse chu a lo ti. King Shao chuan vin deuh tak chuan ka rilru ka thlak dawn chuang lo, I rawn tih ngei chu a ngai ang tiin Mengyu chu a chhuahpui a, Mengyu lawm bawk si chuan a nuih sak ringawt a, a en deuh char char. Car a an chuan hnu chuan Mengyu chuan lawmthu chu a hrilh a, King Shao chuan enin Mengyu enge kan inzawmna tiin a zawt. Mengyu chuan nupa kan nia tiin a lo chhang a, King Shao chuan ni e, Nupa kan nia, tunna chinah chuan eng pawh i chungah thleng se, min hrilh zel tawh ang che, a ti. Mengyu chuan, Aw, mahse, ka nu tak a nih vang a nih kha ka dawh mai mai, ni lo se chu ka sual let ang, tiin nui chung chuan a chhang a. King Shao chuan a chalah chuan a lo pen zeuh. Mengyu chuan pen let nghalin, A inthlahrung leh si chu ngaihdam chu a dil e. King Shao chuan a kut chu lo vuanin, Hei hian i lo bei let ve anga maw? a ti. An pahnih chuan nui chung chuan an inmelh deuh vang vang. In an thleng chiah chu Meng Yu chuan Mimi chu a lawm nghal a. King Shao chuan, Inbual fai la, ka library-ah min lo hmu rawh tiin inchungah chuan a chhohsan. Meng Yu chuan, Maw? Tih leh a duh tihna a mi a, a hma khan khum chauhah khan a lawm tawh si lo a tih a ngaihtuahin a peih lo ru lutuk a, a inbual zawh hnu chuan Keisha awmna lam chu panin a luh hma chuan a infuih nasa hle a, darthlalang chu a va kik zeuh. Keisha chuan, Lo kal rawh, hei hi meng chhungkaw hnen atanga zangna dawmna i dawn theih dan tur a nia, i pawm chuan i sign dawn nia tiin lehkha chu a lo pe a. Mengyu chuan, Hei vang hian maw min hmuh duh? tiin a zawt. King Shao chuan, Aw, tiin a lo chhang a. Mengyu chu hlim hlein a sign ta nghal. King Shao chuan, I va hlim ve a, tiin a lo en char char a. Mengyu chuan, Tinge ka hlim chu a rem lo a mi? tiin a inthlahrung hnuhnawh hle a. King Shao chuan, Eng pawh tawk la, min hrilh zel tawh ang che, ni lo se chu kha ai hma khan lo let tur ka nia, a ti leh. Meng Yu chuan, Min lo call khan thil thleng i hre vek tawh a ni tiraw? Keimah vangin i lo let nghal a maw? tiin a zawt. King Shao chuan, Aw, chuvang chuan min hrilh zel tawh ang che, a lo ti. Meng Yu chuan, Keimah vang chauhin a lo let a nia, tia ngaihtuahin a inthlahrung ru hle a. Ka tihbuai che ka hlau a, chuvang chuan ka hrilh loh che a nih chu, a ti. King Shao chuan, Min tibuai thei alawm, ka nupui i nia, a pawina a awm lo chu a ti leh. Meng Yu inthlahrung chu a kun ta reng a, a room a a let hnu chuan a lehkha sign a dah that pah chuan King Shao nena an intiamna lehkhabu chu a hmu a, a chhunga inziak te chu a hre chhuak uar uar. A tuk lamah chuan King Shao leh Meng Yu te chuan Mister Fu te chu an va tlawh leh a, Mister Fu leh King Shao chuan chess chu an lo khel. Mengyu chu rawn kalin intur chu a rawn pe a, Ka pu, tunge chak zawk cheu? tiin a zawt. Mister Fu chu a chak loh vang chuan lawm loin chhan pawh chu a lo chhang lo. King Shao chuan, Keimah ka chak a lo ti. Mister Fu chuan, Mengyu kha nangman lo khelhpui rawh a ti a. Mengyu lah chuan, Ka thiam ve vak lo asin hei chu a lo ti. Mister Fu chuan, I theihtawp han chhuah ve re re teh tiin King Shao chu, I nupui a nih hi aw, dim ve deuh ang che a ti. A kalsawn a, Mengyu pawh chu thu in, Eng thil emaw chu ka thah ve dawn em tiin a zawt a. King Shao chuan, Ngati nge tiin a lo zawt let. Mengyu chuan, Nangni mi hausa ho hian thap in nei ziah sia tiin a lo chhang a. King Shao chuan, Aw le, a tha lawm tiin a sana phelh chu a tum. Mengyu chuan, Ai, khatiang lo khan ka chak a nih chuan ka duh A hnuah chuan Mengyu chu chak ta zawkin King Shao chuan, I duh chu sawi rawh le a lo ti. Mengyu chuan, Ni thum chhung hna thil vangin ka zin dawn a, chumi chhung chuan Mimi min lo enkawl sak thei angem tiin a zawt. King Shao chuan, Khatia chak kher loh pawh khan min zawt thei reng alawm, khang te chu, tiin a lo chhang a. Mengyu chuan, Ka inthlahrung alawm, tiin hnuai lam chu a melh chuan i thil duh kha nupa in an tih thin a nia, i mamawh nih chuan ka inpeih reng alawm, a lo ti ve bawk. King Shao lah chuan, Inpeih reng a, vawi hnih hnuah tunge muthlu ngai, a lo ti. Mengyu chuan, Ka mut a chhuak alawm, i chau emaw i mut te a chhuak ve ngai lo ami? a lo ti. King Shao lah chuan, Ai, chau ngai lo, a lo ti hmuk. Mengyu chuan, Trip atanga ka lo haw hunah i duh chuan i ti thei ang. Chuan lo insiam rem deuh ka tum dawn nia, a ti a, King Shao pawh chu a khi suk suk mai. Mengyu trip kal chhung chuan Mimi chu King Shao chuan a lo enkawl char char a, zanah chuan King Shao chuan video meeting lo neiin Mimi chu a bulah chuan a lo awm tir ve. Mengyu pawh lo thleng leh tawhin Mimi chu a rawn zawng kual nghal a, King Shao awmna chuan rawn kalin a thaw deuh huai. King Shao kekawr leh pheikhawk a hmuh chiah chuan a lei lai hun chu a lo lang a, chhungkaw hak che a nih thu chu King Shao chu a lo hrilh a, King Shao lah chuan duh loh hmel lutuk chuan a lo en. Uite lem chapal leh kawr sut a nia, tun hun rawn lang lehin King Shao chuan chapal leh kekawr chu a lo ha ngei a, Mimi pawh chu a lo hak tir. Mengyu chu nui tut tutin, I ha duh lo emaw ka tia, a ti. Mimi a lo enkawl avang chuan lawmthu chu a hrilh bawk a. King Shao chuan, Meeting hei ka nei a, tiin a lo chhang. Meng Yu chuan, Aw, tiin Mimi chu a va pawm sawn. A thawhpui pa chuan, Hei hi Missus Fu chu a ni maw? tiin a lo ngaihtuah a. Meng Yu chu a room a awmin an trip kal laia a thawhpui nu in mutkawr sexy deuh a pek chu a lo en mek a. King Shao chuan, Meng Yu tiin a rawn luh hma chuan a dah thla leh vat. I thil min tiam kha ka la hre reng a nia, rawn ti nghalin Meng Yu chu a rawn hnaih a, fawh chu a tum. A sir a mutkawr chu hmu ta in, Hei hi tunah i hak tur a mi? tiin a zawt. Meng Yu chuan, Ni chuang lo e, mahse Mister Fu, i va lawm hmel loh ve, i thin a rim a mi? a ti. Ka ha nghal thei tho a nia a ti zui a, King Shao lah chu a insum hmel zawk lo niin tihian ka thinrim hmel a maw a lo ti. Meng Yu chu a lo mu nghauh nghauh. King Shao chuan engmah sawi chhunzawm lo chuan fawh chu a tum a, Meng Yu in light off tal ila a tih pawh chuan chhang tawh loin thlakhlelh hmel tak chuan a fawp a, hun chu an hmang dun zui leh ta bawk. A tuk zingah chuan Mengyu chuan an eitur lo siamin eitur chuan King Shao a lo nghak a, King Shao pawh rawn thoin Mengyu chuan thu thuai tur chuan a lo ti. King Shao chu a khi deuh suk a, Mengyu chuan artui hmel mawi loh chhan chu love shape in ka siam palh a, ih ka duh ta che tihna a ni miah lo a nia, kan inremna kha ka hre chiang lutuk a nia tiin bah deuh nuai chuan a sawi fiah nghal zung zung a. King Shao chu ngawi rengin a lawm vak loh tih chu a hriat. Hnathawh ka ngai tiin a tho ta daih a. Mengyu chuan nuam lo a ti lutuk. Zan lamah chuan Mengyu chuan King Shao chu intur kenin ka lo lut thei angem a va ti. Hei bawnghnute ka lo ken sak che a, hnai thawk rim sia i chau lutuk ang a ti a. King Shao chuan dawhkan a dah tur chuan a lo ti a. Mengyu chuan dahin dawhkanah chuan a kut dahin Indawm pah chuan ngaihdam chu a dil leh a. King Shao chuan a thinrim loh thu leh Hnathawh a ngaih thu chuan a lo chhang. Mengyu chuan, Awle, a nih chuan ka tibuai rei lo ang che, tiin a chhuak leh nghal a. King Shao chuan Mengyu thusawi chu ngaihtuah chhuakin a thaw deuh halh ringawt a. Scene chu inthlakin Mengyu chu a hnathawhna hmun a lo thleng tawh a, hnathawk ho chuan boss thar an nei tur thu leh a chhiat loh zia te chu an lo sawi nasa hle a. A school luhna te thleng chuan sawiin Mengyu chu Mister Shen nen in lut ho thin sia i hre lo maw tia an zawh lai tak chuan Mengyu ngaihzawng hlui ni bawk an boss thar tur Shen Jin chu a lo lut a, midang chu a thawh chhunzawm thung a. Shenjin chuan Mengyu zawn a thlen chuan dingin a zawng deuh. A assistant chuan, Mister Shen, dik lo awm ami? a lo ti a. Shenjin chuan, Awm lo e, tia chhangin a office tur lam chu a pan. Mengyu chu a thiannu Jia nen chuan in text in inhmuh chu an tum a. King Shao chu a haw tlai tur thu hrilh tum zetin, Ka ti buai palh ang, tiin a be leh ta lo a. A thawhpuite lah chuan Shenjin ngaihzawngte thleng chuan sawiin King Shao ka zen nen an inngaihzawn thu te chu an sawi a. A hnuah chuan Meng Yu chuan a hna chu zo tawhin Jia hmu tur chuan kal chu a tum. Elevator a lut chiah tihah chuan Shenjin kha rawn lang hlawlin a rawn chuang ve a, Meng Yu chu a ngawi reng. Shenjin chuan, Yu Yu, i lo tha em? Biak che ka tum char char thin a. Mahse, a tlang ngai miah lo chu a ti a, Mengyu chuan, I beithlawn a nih chu, kha number kha chu ka hman lohna rei tawh tiin a lo chhang hmak. Shenjin chuan, Mahse, a ring tho thin sia a lo ti leh. Mengyu chuan engtin mah chhang lo chuan a chhuahsan daih. Shenjin chuan um zui tum viau mahse, call a dawn vang chuan a en liam ta ringawt a. Restaurant ah chuan Jia leh Meng Yu te chu inhmuhin thil chu an ei dun a. Jia chuan, Shenjin a lo let leh tawh tih kha ka hriatna rei tawh a, mahse ka hrilh ngam lo che a. Ram danga a kal vang khan in inthen kha a nia, a nu a lo inrawlh ve bawk nen i la theihnghilh thei lo tak tak a mi? tiin a zawt a. Meng Yu chuan, Tunah chuan ka boss alawm a nih tawh tiin a lo chhang mai. Keisha chu lo langin meizial zu chung chuan Mengyu chu a lo la nghak reng a, Mengyu rawn haw chu, Zanin chu i va tlai ve chu a lo ti nghal. Mengyu chuan, Ka thiannu nen thil kan ei a, tiin a lo chhang a. Keisha chu a hmel atang chuan a lawm vak loh tih chu a hriat hle. Rawn tho in, Mengyu, nupa kan ni a, i lo haw tlai dawn te chuan min hrilh ve tur alawm, a ti. Mengyu chuan, Ka ti buai che in ka hlau a, nimin lam khan i lawm vak bawk si lo nen, a ti a. King Shao chuan, Message pawh min thawn thei reng alawm, lawm lohna ka nei lo, tiin a chhang a. Meng Yu chuan, Text che chu ka tum a, mahse ni dangah chuan ka hrilh ziah tawh ang che, a ti. King Shao chu lo bu nghutin, Umm, kei pawn ka awmna tur ka hrilh chiah ang che chu a lo ti ve leh mai bawk a. Mengyu chuan, A nih chuan i thinlungah khan hmun ka la chang tiraw, ka mark a chhia em? tiin a kun hnaih deuh a. Keisha chuan chhan ngaihna hre lo chuan a lo en reng. Mengyu chuan, Ih, ka sawi awmzia chu nupa kan nihna angin a nia, ka duh ta che emaw tihna a ni lo a nia a lo ti leh vat. Keisha chuan, I mark a chhe lo e, hmun pawh tiin a lo chhang. Mengyu chuan, A nih chuan a that chu, ka mu phawt mai ang tiin inchungah chuan hmanhmawh deuh chuan a chho a. Keisha chuan Mengyu thusawi ngaihtuah zui chung chuan a chho lai chu a en zui a. A tuk lamah chuan Mengyu chuan hna chu thawkin a thawhpui nu chu a phone atang chuan an rawn call a, a thawhpui nu chuan mak ti tak chuan enin a la. King Shao lo niin Mengyu kha ka be lawk duh a, a pasal ka nia chu a ti. A thawhpui nu chuan nui vur vur chung chuan, Kha, i pasalin a be duh che a ti. Mengyu chuan lahin, Aw, eng nge ni ta? a ti a. King Shao chuan, I phone i theihnghilh a, hetah reception bulah khan ka awm a, lo la lawk rawh aw chu a rawn ti. Mengyu chu hmanhmawh taka chhuakin phone chu a zuk la a, chu a lo ti. Chutia an innawr kual vel lai chuan Shenjin kha rawn kalin Mengyu chu a rawn ko a, Keishao pawh chu President Fu rawn tiin Keishao lah chuan Umm a lo ti ringawt. Mengyu chuan. Saw, elevator a inhawng tawh a nia, ka lang le, a ti. Keisha pawh chu a kal ve mai a, Mengyu hnathawk leh tur chu Shenjin in a kutah vuanin, Mengyu la kal suh, inbiak kan ngai a nia, a ti. Mengyu chuan a kut chu phih thlak tumin, Min thlah rawh, engmah sawi tur kan nei lo chu, a ti a. Shenjin lah chuan a thlah duh chuang lo. Kingshao kha rawn let lehin Shenjin kut chu a rawn dah thlak sak pawp a. Shenjin chu a melh no lo hle. Mengyu chu in bang dawn tawh tho ka lo nghak ang che chu tiin a kal leh an. Ani kha tunge tiin a zawt a. Mengyu chuan kan boss a nih kha tiin a chhang. Kingsha chuan in inhre ngai em ni tiin a zawt leh. Mengyu chuan Shenjin a nih kha a ti leh. King Shao chuan Mengyu chu enin a ngawi ta reng. Zungbun a bun loh thu a sawi vel kha ngaihtuah letin zungbun lei tur chuan a kalpui a. Zungbun chu hnathawk te chuan chi hrang hrang rawn keng chhuakin King Shao chuan I duh ber kan bun tur thlang rawh, inneihna pangai kan hman hma a kan lo bun tur a ti a. Mengyu chuan Inneihna pangai maw? a lo ti. King Shao chuan, Tinge, i duh lo ami? tiin a zawt a. Mengyu chuan, Kan tan chuan inneihna pangai hman chu a ngai kher dawn em ni ka lo ti mawle? tiin a chhang. King Shao chuan en vang vangin, Nupa kan nia, inneihna pangai chu kan nei ngei ang tiin a ding hluai a. Heta an neih hi i duh lo anih chuan hmun dangah kan en thei alawm chu a ti. Mengyu chuan a ngai lo tiin per khat chu a thlang a, Kingsha chuan zungbun chu la in a bun tir. Mengyu chu a lo khi deuh var var a, Ka bun tir ve ngei a ngai ang tia ngaihtuahin zungbun chu a la ve leh a, a bun tir. An pahnih chuan an in en deuh vang vang a, an khi sak sak reng mai. Scene chu inthlakin King Shao chu a hna thil vang bawk chuan London ah a zin leh dawn a, kum thar hnuah chuan a let tur thu chu Mengyu a hrilh. Mengyu chuan, Umm, Mimi, Mister Fu hi tluang takin i kal dawn nia ti rawh le, tiin a nui a. Mister Fu, tluang deuhin i kal dawn nia, in enkawl tha la, a ti. King Shao chuan, Ka zin tur chu i va lawm hmel ve, tiin Mengyu chuan chhan ngaihna chu a hre lo hle a. King Shao chuan rawn fawp thutin Mengyu mak tih inring hman si lo chu a meng phawk nasa lutuk. Mahse, a fawp let ve mai bawk a. Assistant An te chu rawn lutin, Mister Fu, i kalna tur kan peih tawh a nia chu an rawn ti. An infawp lai chu hmuhin rang lutuk chuan an chhuak leh nghal a. An infawp zo chu an pahnih chuan an lai dun lutuk. King Shao chuan, Ka kal a nia tiin rang lutuk chuan a chhuak a. Mengyu chuan inneihna ah inthlah nan an infawp ngai em ni tiin a ngaihtuah. Keisha pawh chu London thleng tawhin a mut hahchawlh lai chuan Mengyu ringawt chu a mang phan a, rawn harin tui chu a in deuh khalh khalh a. Mengyu nen an inbiakna chu en letin biak dan tur mai a hriat loh vang chuan a thil post chu en letin Mimi nena an thlalak te chu a like ringawt a. Menu chu rawn langin a hnathawhna ah chuan a lo la awm. Keishau thil rawn like chu hmuhin mak chu a ti deuh a, biak mai chu a tum. Mahse sawi tur a hre bik si lo. Mi mi a ngai aniang a te chu a ti. A hnuah chuan inah hawiin Kengshau chuan gift a lo thawn. A hawng chu sana a lo ni. Sana vanga an inhnial lai te chu a hre chhuak a. Bun chhinin a tawk chiah vang leh mawi a ti em avang chuan a khi deuh var var. King Shao chu a va call a, King Shao chuan phur lutuk chuan a lo la. Mister Fu i thil min lo thawn hi ka hmu a chu a ti. King Shao chuan, Mawi i ti em? tiin a lo zawt. Meng Yu chuan, Mawi ka ti lutuk, an brand hi hmeichhia ta tur an lo siam ve tih pawh ka lo hre lo a, i thlang thiam hle mai chu a ti. Keisha chuan a bika a siam tir a nih thu chu a hrilh a, Mengnu chuan lawmthu chu a hrilh. An pahnih chuan an hlim lutuk a, assistant an chu rawn lutin Keisha chu Mister Fu, zan inah zan Raquel chhuahna tur i neih kha aw tiin a rawn hrilh. A hnuah chuan Mengyu chu a phone ri chuan rawn ti harin engvangin nge tun ang hunah te ka alarm a rik a chu a ti bui bui a, Keisha in a lo call lek chu niin Mengyu, ka hmu thei lo che a nia, tiin a au chel chul a. Mengyu chuan, Mister Fu, i va rui awm em em ve, a ti. Keisha chuan, Ka rui lo, Mengyu, ka hmu thei lo che a nia, chu a ti leh a. Mengyu chuan, I camera kha en rawh, Mister Fu, tunah hian keiniah chuan zing lam dar nga chauh a ni tih i hria em? a ti. Hahchawl zawk tur chuan a ti at a. Mengyu pawh chu thu thain, Awle, a nih chuan kan inbe dawn nia chu a ti. A hnuah chuan Keisha pawh chu pangngai tawhin Mengyu chu a rui em avang chuan ngaihdam chu a dil. Mengyu chuan, Mister Fu, nizan i thil sawi kha ka ngaikawi lo ania aw chu a ti a. Keisha chuan, Eng ka thil sawi maw? tiin a lo zawt let a. Mengyu chuan, Min hmuh duh thu i sawi kha a ti. Keisha chuan, Pasalin nupui hmuh a chak chu ngaihkawih tur a awm hleinem tiin a lo chhang. Mengyu chuan hna chu a kal leh tawh a. Mengyu chu Shenjin room ah chuan va lutin, Mister Shen, enge ni ta chu a va ti. Shenjin chu rawn tho in a rawn kal hnai a, inbiak kan ngai chu a ti. Mengyu chuan sawi tur a neih loh thu bawk chuan a lo chhang leh a. Shenjin chuan Mengyu pheikhawk hrui inphelh chu hmuhin sawi tum chuan a kun. Mengyu chu a tawlhsawn a. Mister Shen, line pe lo hram hram rawh, thawk ho chauh kan ni tih theihnghilh suh la, a ti a. Chutia Shenjin awm lai vel chu Kyofei khan lo hmuhin video chuan a lo la vek a. Rawn lutin Mengyu chu tuiin a rawn theh thuai. Nang hi i va zak thei lo ve, Shenjin i lo thlem vel a maw? Ka u ka hrilh ngei ang chu a ti a, Mengyu chu thinrim hle in dawhkana tui chu a la a, a theh let ve nghal. Hrilh tur chuan a ti bawk a, Shenjin chuan Kyofei chu duh tawk rawh, thawk ho mai kan nih hi, ka mi hmuh apiang lo ngaithei lo ziah suh, ka eng mai ni lo chu a ti. Kyofei chuan Engmawi sawi kha ka um zui char char chung che pawn tiang hian min ti maw tiin thinrim tak chuan a chhuak leh nghal a. Shenjin chuan Mengyu chu I tha em? tiin a zawt. Mengyu chuan Ka tha tiin a lo chhang a. Shenjin chuan Ram dangah khan kal lo tai la, ani kha i nei kher angem chu a ti. Mengyu chuan I la tih hun a ni tawh lo, engkim a thlen tur angin a thleng vek tawh. Chuan Mister Shen, kan inkar hi nang ka boss i ni a, kei i hnathawk chu chu theihnghilh ngai suh tih Fei chuan Mengyu chu a lo hek zawt zawt a. King Shao chu a lawm vak lo tih chu a hriat. Mengyu chuan rawn call ve leh nghalin, Mister Fu, Kyo Fei khan a lo call tawh che em? a ti. King Shao chuan, Call tawh e, tiin a lo chhang. Mengyu chuan, Min zawh duh i nei em? tiin a hlauthawng ru hle a. King Shao chuan, Tuiin i theh let ve ami? tiin a lo zawt. Mengyu chuan, Aw, chumi lo chu min zawh duh i nei em? Shenjin lam te a ti leh a. King Shao chuan, I la duh em? tiin a zawt ta mai. Mengyu chuan a zawhna pawh chu chhang lo chuan an inneihna chu a zah zia thu chu a sawi chiam ringawt a. King Shao lungawi lo chuan meizial chu a zu. Mengyu in, Mister Fui la ngaithla em? a tih pawh chuan a chhang lawk lo. A ngawih vang vang hnu chuan, Engtik lai pawhin ka nupui i ni reng dawn tih kha hria la, i ngaihzawng hlui nen in inkar chu ching fel vat rawh tiin phone chu a dah ta daih a. Menu tih ngaihna hre lo lutuk chu Mimi kuah chung chuan a chap ta tawp. Scene chu inthlakin Christmas ni chu a ni a, Menu chuan Kengzhao eitur siamin thawn chu a tum. A biak hma te chuan a tihdan tur te chu a zir lawk thlap a. A call a lak theih loh vang chuan a assistant an chu call in Kingsha awmna chu a zawt. Assistant an chuan Mister Fu hi a pum nawm loh vangin zai a ngai a, tunah chuan damdawi inah awm tiin a lo chhang. Kingsha chu damdawi inah chuan rawn langin an lo zai tawh a. Nurse chuan khua te a chhang a, zaina hnu pawh a dam chak deuh ang, Christmas hi nangmahin i hmang dawn em ni? tiin a lo zawt. Khawnge i nupui chu? a ti a, King Shao chuan, Hetah awm lo, tiin a lo chhang. Nurse chuan, Anih chuan Christmas chibai le, tiin a chhuahsan ta rih. King Shao muhil chu harin zung tur chuan a tho a, thinrim tak chuan, Tuma enkawl ka ngai lo chu a ti bui bui. Kawngkhar a hawng chiah chu Mengyu lo dingin mak chu a ti lutuk. Mengyu chuan mittui tling piau chung chuan engvangin nge engmah min hrilh loh chu a ti. King Shao chuan bah deuh nuai chuan inzaina lian tham a ni lo a, mahse engtin nge London rawn thleng tur hian i tih? tiin a zawt. Mengyu chuan. Ka hre ve reng darkar 11 lai a ngai tih chu, mahse nang pawn min tihsak ve tho alawm, heta lo kal i duh loh chuan hotel ah ka thleng rih mai ang tiin kal chu a tum a. King Shao chuan a kutah chuan vuanin a kal lo tur chuan a ti. A hnuah chuan Mengyu chuan a mut that tir a, tihhlim tum chuan fiamthu te chu a hrilh. King Shao lah chu a nui a za vak bawk si lo a, Mengyu chuan fiamthu thawh hi chu ka ti chi a ni lo aniang a ti leh. King Shao chuan a nui za thlak alawm a lo ti. Mengyu ka lawm e aw a ti zui a, Mengyu chuan nupa kan nih hi lawmthu inhrilh a ngai lo chu a ti. An pahnih chuan ti tlat. King Shao chu tawlhin anih chuan tah hian lo mu ve rih mai rawh a ti. Mengyu chuan Maw tunah chuan i ti thei rih hleinem i nat kha a lo ti. King Shao chuan eng thil ngei lo ngaihtuah daih a, mut mai mai alawm ka sawi tiin a nui a. Mengyu chu zak leh siin Ih, ka mang a chhe sia, khum a teh bawk sia chu a ti kual leh. King Shao chuan Ka hria lawm, mahse rei lo te mu lawk ang chu a ti. Mengyu pawh chuan rem chu ti ve leh maiin khum khatah chuan an mu dun ta bawk. A tuk zingah chuan Mengyu chuan parda chu keuin vur a tla emaw chu a ti a, phur lutukin Mister Fu en rawh hei vur hi an sawi thin a, ka awm laia hmuh ka duh asin mawle chu a ti. Keisha chuan rei lo te i la cham thei angem hetah kum thar hman dun ka duh a tiin a sawm a, Mengyu pawh chu nuiin a lo bu nghauh nghauh. Kum thar ni chu niin Keisha chuan Mengyu chu zanriah kil tur chuan a lo nghak a, Mengyu chu mawi taka incheiin a lo chhuak. Mister Fu, engtik laiin nge heng kawr te hi min lo lehsak hman a? tiin lawm tih hriat tak chuan a rawn zawt a. Keisha chuan, I inhmeh lutuk chuan tiin thi chu rawn lahin a awrh tir leh. Mengyu chuan, Hei hi kum thar gift a mi a chu a lo ti a, vur rawn tla chu hmuh chhunzawmin, Enteh Mister Fu, vur a tla tak tak a nia chu a ti. A mawi zia hi tiin a hlim hle a, King Shao ve thung chuan Mengyu zawk chu enin, Ni e, a mawi tak zet a ni chu a ti sup. Vur sur chu a tak ni loin assistant an leh a nauten an siam chawp a lo ni a. King Shao ruahmanna vek a lo ni. Pakhat chuan, Vur tak atan chuan a lian lutuk lo maw? te chu a ti chel chul a. Assistant an chuan, Mister Fu in heng te chu lian a ti hleinem tih belh zel rawh u, a ti a. Mengyu chuan lo hre phahin a nuih chu a za lutuk. King Shao lam chu hawiin, Mahse Mister Fu, vur hi a lian mah mah lo maw? chu a ti. King Shao pawh chu lo nui ve in an in en deuh vang vang a, King Shao chuan a kawngah chuan dawm in a pawt hnai a, muangchang chuan a fawp. Scene chu inthlak in Meng Yu chu a let hmasa dawn a, pawnah chuan an inthlah. Meng Yu chuan lo in enkawl tha rawh aw chu a ti. King Shao chuan aw le. Min lo nghak la ka lo haw vat ang, kal tawh rawh chu a ti. Mengyu chu car ah chuan lutin King Shao chuan a nau pakhat chu biahin a tih tur a zawh vat theih nana hma la tur chuan a ti. Chu pa chuan, Aw, mahse Mister Fu, thil hmanhmawh thlak tak a awm ami? tiin a zawt a. King Shao chu nui sukin a zungbun chu a en a, Ka nupui ka ngai tawh mawle tiin a chhang. A hnuah chuan King Shao chuan a hna te chu zo vatin a lo haw ve tawh a, Meng Yu chu a zawng nghal. A hmuh loh vang chuan a call a, Meng Yu chuan, Ngati nge min hrilh lawk lo a, business trip neiin kan zin daih alawm, mahse ka lo let tawh dawn a ti. Chutia an inbiak lai chuan a thawhpui pa pakhat chuan, Meng Yu, Mister Shen saw rui lutukin a awm a, engtin nge kan tih ang chu a rawn ti. King Shao in a lo hriat ve vek vang chuan a lawm vak lo a. Mengyu te pawh lo let leh tawhin airport ah chuan motor an lo nghak a, King Shao chuan rawn text in a lo lam tur thu chu a rawn hrilh. Mengyu chu khi sak in driver a rawn tir dawn a nih hi tiin a ngaihtuah a, a ding sawn tur chu a ke ulh palh. Shenrin rawn kal in I tha em? Damdawiin ah ka hruai ang che tiin a rawn vuan a. Mengyu chuan min thla rawh ka tha tiin a tal. Shenjin lah chuan a thla duh lawk lo a. Mengyu chu King Shao chuan rawn call in second sawm ka pe ang che, dawt sawi suh ang che chu a tum a nih hi a ti. King Shao chu car atanga rawn chhuak in a lawm lo a nih tih chu a hriat hle a. Rawn kal hnaiin Shenjin pawh chuan Mengyu chu a thlah ta chauh. Mengyu chu a darah kuahin, Ka nupui chu keiman ka lo kalpui mai ang, tiin a pawm a. Car lam chu a panpui. Shenjin chu thinrim hle mah se, engmah tih theih a nei lo tih a inhriat avang chuan engmah chu a sawi lo. King Shao chuan Meng Yu chu pawm lutin thutthlengah chuan a thut tir. Meng Yu chuan a kawrah chuan vuanin, Mister Fu, i thinrim em? tiin a zawt a. King Shao chuan, Nupui te miin an lo hnaih a, an lungawi loh ang kha a ni mai. Ka thinrim lo a nia, ka awm dan hi chu lo hrethiam mai rawh chu a ti. Meng Yu chuan, Aw le, ka hrethiam e, tiin a thik deuh emawni le tiin a ngaihtuah a. Keisha chuan, Mengyu, ka hna vangin hmeichhe dang hrim hrim ka tawkin ka hmu hman lo tawp a nia, fair taka kan chet a ngai a ni, a ti. Mengyu chuan, A thik leh lo, fair taka chet a duh mai a nih chu, tiin a ngaihtuah leh a. Keisha chu awm hnaihin, Dan thar kan siam ang, dar sawmhma a inthlen ziah tur zawm lo kan awm a nih chuan hremna kan inpe zel ang chu, a ti a. Mengyu chu a fawp thut a, zanah chuan King Shao chuan meizial chu zuin a thaw deuh halh. Kei hi kan inremna ang khan ka kal thei tak tak tawh lo a nih hi, enge maw ka hriat le chu a ti. A thaw leh halh thin. Scene chu inthlakin Mengyu hna bang chuan taxi chu a lo ve deuh tu chuan thlah a ngaih leh ngaih loh chu a zawt. Mengyu chuan, A ngai lo ang, tiin a lo chhang a. King Shao chu motor nen a rawn lang hlawlhin Mengyu chuan, Hetah eng nge lo tih dawn a? chu a ti. A nui deuh var var. King Shao chuan, Ka lo hruai dawn che mawle, khawiah mawni hruai che ka duh a chu a ti. Mengyu chuan, Khawiah maw? tiin a lo zawt let. Kingshaw chuan, Lo kal rawh i hre mai ang tiin motor ah chuan an lut a. Amah lo beisei tu pa kha a lo lawm lo lutuk. A thawhpui te lah chuan Mengyu chuan pasal a nei tak tak a nih kha, a pasal lah kha Zhaoling President Mister Fu a la ni zui tiin an lo sawi zui sap sap a. Keisha chuan Meng Yu chu Meng chhungkaw inah hruaiin Mister Meng chuan an duh anga thil kal tawh vang leh an company pawh hmalam a pan tawh thu te lo sawiin share chu a lo pe ve a. Meng Yu, nakinah pawh nangma enkawl tur a nia. Hna ah lo let leh tawh la kan duh a. Thawhpui chu i remti ta ni maw? Khang zawng zawng pawh kha i tih vek a ni tiraw? tiin a zawt a. Keisha chuan. Aw, tiin a lo chhang. Mengyu chuan, I tih kher a ngai lo asin chu a ti. Keisha chuan, Mengyu, ka nupui i ni a, ka thil zawng zawng hi i hlawkna atan i hmang vek thei alawm, a lo ti. Min hmangaih la ka duh a ni, tiin a ngaihtuah zui bawk. A hnuah chuan Mengyu chu lo insiam mawlh mawlhin a mit te chu a bui deuh. Keisha lo lutin, I chap alaw chu a rawn ti. Mengyu chuan sunglass chu vuah nghalin a hma a min zaina kha niang a ti a, Keisha chuan ani chuan damdawi inah ka hruai ang che chu a ti leh. Mengyu chuan a ngai lo tunah chuan min la tu ka nu leh pa te hmu turin ka kal dawn a ti a, Keisha chuan ani chuan ka lo kal ve ang chu a ti. Mengyu lah chuan bul deuh chuan a ngai lo chu a ti a, Keisha chuan mak chu a ti deuh. Ani chuan ka va thlah ang che tia a suitcase ken sak a tum chuan Mengyu chuan lo la sawnin a ngai lo, a hnai tho alawm keimahin ka kal thei ang tiin a chhuak ta daih a. Kingshao chuan Mengyu inthlak thut chu mak ti hlein tih ngaihna tak pawh chu a hre lo a, a khum bula an inremsiamna chu va hmuhin a hma a a thlan chhan te chu a ngaihtuah chhuak a, Shenjin vang a ni maw? Tiang khawp chuan ami i lo duh a tiin a ngaihtuah. Mengyu chuan a nu leh pa te in chu thleng che in a pa chuan kawng chu a lo hawn a, Ngati ngei lo kal tur thui sawi lo va, i nu in i chanchin a lo sawi reng a tiin hlim lutuk chuan a lo chhawn. A nu pawh chuan, Bawihte tia lo van vat in, i nu leh pa tak te chuan an duat che em? An ti duh dah che ami? I pasal chuan a duat che em? A duat lo che chuan then mai rawh aw chu a lo ti nghal zung zung a. Mengyu chah chhuak sa bawk si chu a chap ta hawm hawm a, a nu chuan kuahin, Chap suh, i nu hi ka dam leh thuai dawn alawm, kan lo inkhawl char char tawh a, then daih mai rawh aw, a ti. Mengyu chu inhru faiin, Ka pasal te chuan min duat lutuk alawm, ka then lo ang, a ti a. Ka hmangaih tawh zawk vang a ni tiin mittui tling pam chuan a ngaihtuah. King Shao chu rawn lang ve lehin Duani leh Jing Zhao te nen chuan an lo inhmu khawm a. Duani chuan, Kan nu in hmeichhe pakhat tlu tur ka puih vangin a thinrim a, min then a duh a nih chu, a ti. Jing Zhao chuan, A duh vang che a nih chu, a thinrim, tiin an nui a. King Shao chuan an thusawi chu a lo ngaithla ve reng. Duani chuan, Unaupa nang pawh i nupui chu tiang vang bak chu a ni lo ang, a ti a. Jing Zhao chuan, Ani chu a danglam alawm. A ngaihzawng hlui kha a la duh a, inthlahrung tak chuan a lo ti. King Shao chuan, Engmah chu sawi loin dar sawm hmaa ka haw a ngai tlat lo tiin chhunzawm rawh u tiin a haw ta daih. Duani te chuan mak ti tak chuan dar sawm hmaa eng nge awmzia haw hun bik a nei tawh a maw ni le tiin mak chu an lo ti lutuk. King Shao chuan Mengyu thinrim leh rim loh en a duh vang chuan dar sawm pelh hret hnu chu a luh hma chuan a nghak a. Mengyu chu call in, Mengyu zan in chu ka thiante nen kan inhmu khawm a, dar sawm pelh ah ka haw a nia, i duh chuan min hrem thei ang chu a va ti a. Mengyu chu nuiin, Mister Fu a pawi lo, ka thinrim lo a nia, sawi tur dang i nei loh chuan ka dah phawt mai ang tiin a dah daih a. King Shao chuan, A thinrim miah lo, min duh miah lo a nih dawn hi tiin a ngaihtuah, a lung chu a awi vak lo a. A tukah chuan Mengyu chuan kawngkhar an rawn kik avang chuan va hawngin King Shao a lo ni, mak chu a ti deuh a. A nu leh pa te pawh chu rawn dak nghalin King Shao chuan a inhmelhriat tir a. Thil pek a rawn ken sak te chu dawhkanah dahin Mengyu lam tura lo kal ka nia. Ka inhmuh har tir cheu vangin min ngaidam dawn nia tiin thupa chu a chawi nghal a. A thil pek chu sana niin a pa chuan mawi tiin a lo la nghal. A nu chuan lo signal in dah leh tur chuan a ti a. Mengyu chuan, Ka pa chu thil eng emaw ut a awm ami? a ti. A pa chuan, Aw ka sa ngha tiin a tho nghal a. Mengyu chu puih tum a tho in King Shao chuan a banah chuan a lo vuan. Ka lo pui ve ang cheu, a ti. Mengyu chuan, Mister Fu a ngai lo, tunah chuan mikhual i nia lo che ve lo mai rawh, tiin a pa chu a va pui a. Keisha chuan Mengyu chu a en deuh char char. A nu chuan, Mister Fu a tih pawh chuan a hre lawk lo a. A hnu chuan hawiin, Keisha min ti zawk rawh chu a ti. A nu chuan, In inneihna hi dan ang lek a ni tih ka hria a, ka fanu hi i duh tawh lo emaw, i ning a nih chuan tha deuhin i then dawn nia, khawngaihin ti hna suh ang che, thil a pal tlang hnem tawh em mai chu a ti. King Shao chuan, A ni nen hian rei tak kan innei dawn alawm chu a lo ti. An in chu thlengin an lut chiah tihah chuan King Shao chu Jing Zhao in rawn call in, Club thar ka hawng dawn a, Unau nu nen khan lo kal ve ru aw tiin a rawn sawm. King Shao a tiin a suitcase chu a la a. A tu zanah chuan Mengyu leh Jia te chu inhmuhin Jia chuan, Tunah a ni kha i hmangaih tawh vangin then i duh maw lawyer hmuhpui turin tichuan min ko chhuak a a ti. Mengyu chu a mittui lo tling pur. Jia chuan a khawnga'n, En teh tiin King Shao chu Mengyu in lawyer a hmu lai chu a hmu a, then ngei che a duh a nih hi. Shenjin nen an awm dun theih nan a ni angem tiin hetiai mualphau kual ai chuan then zawk mai rawh chu a ti. Duani chuan, Ni e, i hmangaih pawh a ni chuang lo a, chu a lo ti ve. King Shao chuan a wine in lai chu nghat chawrin, Tunge ka hmangaih lo ti a, a ti ta nge nge. Menu chu lo lang lehin tui tak chuan a lo mu tawh a, King Shao chu rui taka lo lutin a rawn fawp. Menu chu rawn harhin, Mister Fu a lo ti vat. King Shao chuan fawp lehin, Ani khan tiang hian a ti ve che em? a ti. Menu chuan, Tu maw? a lo ti a. Shenjin maw chu a ti leh. King Shao chuan, A au emaw te chu tiin engtin maw min auh kha tiin na deuh tak chuan a fawp leh a, Mengyu a ni kha theihnghilh la min hmangaih zawk mai rawh a ti. Mengyu chuan mittui tla chung chuan hmangaih zawk che maw a ti. King Shao chuan aw min hmangaih zawk rawh chu tiin Mengyu chuan a lo fawp let ve a, zan hun chu an hmang dun zui ta bawk. A tukah chuan King Shao chuan Meng Yu chu sitting room ah chuan a lo nghak reng a, dawhkanah chuan an inremsiamna lehkhabu chu a lo dah. Meng Yu rawn kal chu, Engtikah mah Shenjin hnenah khan i awm ka rem ti dawn lo, ka nupui i ni reng dawn, Fu King Shao nupui i nih kha, a lo ti. Meng Yu chuan, Eng nge sawi awmzia chu? a lo ti. King Shao chuan a kutah chuan vuanin, Min then tumin lawyer i hmu tih ka hria. Mengyu, ani kha duh viau mah la, ka tan i thinlungah khan hmun tlem teh tal min pe ve rawh, a ti. Mengyu chu mittui tling piak chung chuan nuiin, Mister Fu, tunah khan inpuang tihna em ni? a ti a. King Shao chuan, Aw, Mengyu, khawngaih takin min kalsan suh, ka hmangaih lutuk che, chu tiin a kuah ta vawng vawng a. Mengyu lawm bawk si chu a mittui chu a tla zawih zawih a, a lo kuah let ve. Shenjin vanga chen tumah che min ngai a maw? Ani kha ka duh tawh hleinem, kan intiamna ka hriat reng vang zawk alawm. Mahse engmah nei loin ka chhuak ta dawn tho a nih hi chu a ti a, King Shao chu mittui parul chung chuan nuiin Mengyu chuan Keipawn ka hmangaih lutuk che chu a ti. An pahnih chuan hlim taka nuiin an infawp ta vawng vawng a, a tawp ta.